Pathian hnenah tawngtaina ka nei anga tichuanin kan chan chho dawn nia. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian min hmangaihtu, i hming ropui kan faka kan chawi mawi che a. Zaninah hian Lalpa Kohhrante inkhawm thei lo mah ila, heng technology hmanga i thu a inpawl ho theihna min siam sak avangin lawmtu kan hrilh che a ni. Kan hnenah nang awm la, i hming chawi mawiin awm se la. Tin, Reverend Mafaka pawh Lalpa i kutah ka rawn hlan a, a inbuatsaihna te i thlarau thiam em a i tih nun sak a, Lalpa kan hlawkpui tur leh keimah ni tana hriat tur duh, kan hri min hriat tir i duh te sawi chhuah thin turin Lalpa finna in thuam la awmpui leh la, tawngkam hman chhuah theihna lakah te pawh veng ang che. Tin, Lalpa ka tel te ho pawn thinlung inhawng a, Nangmah aw zawk ngaichanga Lalpa kan thinlung kan hawn theihna turin i thlarau thiam in min pui leh la. Tin, kan tih chhunga current awm lo theih lakah te, tin internet connection buai theih lakah te pawh Lalpa nangin min veng leh la. Zanin hun hi nangmah nena hlawk taka kan hma thin turin i kutah kan inkawl tir a. Heng zawng zawngah hian Lalpa i hming lo ropui ber rawh che. Heng hi ka Lalpa Isua Krista hmingin i hnenah kan thlen e. Amen. Le, tunah chuan Rev. Lalfakawma Ralte, Assistant Professor Aizawl Theological College a mi ni a, tunah hian Doctoral Studies neiin UTC Bangalore ah a awm mek a, hun hmang turin aw Rev. Mafaka i lo sawm ila. Le, Pu Chairman ka lawm e. Kha kan thianpa Pu Tetea'n ka chanchin te a tha lai an rawn sawi a, ka lawm hle a, amaherawhchu keimah erawh hi chu Engmah chhuan tur awm lo tih ka hre chiang a, Pathian ina a khawngaihna avanga min neih tir chhoh. Pathian ina min hunna ah erawh chuan lawmawm ka ti a, Pathian min hruaina vek a ni tih kha kan hre tlang awm e. Nia, rawn sawi ang khan tunah hian United Theological College Bangalore ah UTC ah History of Christianity ah DTH kan zir ve leh mek a, Doctor of Theology. Kumin hi ka kum thumna a ni a, kum thumna kan hmang zo tep a, April, May vel atangin kum lina a intan ve dawn a, kan zir hi kum li zir a ni tih kha kan sawi ve a. Hei zaninah pawh hian kan hruaitu ina a han sawi tak ang khan a zawl nei te lam tan emaw, zawl nei lo lam tan emaw khatiang lam kha rawn ka rawn hawi tur a ni lova. Kan khawtlang leh kohhrana thil thlenga kha historian ka nihna angin History of Christianity department ka ni a, historian ka nihna angin thil thlenga kha a nih anga a theih ang chen chen a rawn hailan ka tum anga, tin Pathian thu atanga thlirna te pawh engemaw chen chu kan han pe anga, chutiang chu zanina kan hun hman dan tur ni sela. Tin, kei chu a sawihawngtu ka nih tih ah hian ka chiang hle a, sawihona hunah khan a a laimu tak taka chu kan theh turah kan ngai a, khalaiah khan chuanin a sawi bawrh bawrh theih turah kan ngai a, chumi tur chuan kan zavai lo inhawng tlang ila a tha awm e. Le zawlnei hrilhfiahna ti atangin han tan ta ila, tunge zawlnei chu? Mihringin a hriat theih, a hriat lawk theih loh hmalam hun Pathian atanga lo hre lawk thei leh sawi lawk thei te hi zawl nei kan ti a, nakin hun tur an puang thin. Thuthlung hluiah chuan hmu theitu tiin an sawi a, Hawh teh, hmu theitu hnenah i kal teh ang tih te kan hmu a ni. Hma lam hun hmu lawk theitu, hun lo kal tur puang lawktu te kha zawl nei chu an ni phawt mai a. Chu chu zawl nei nihna sawifiah nan leh zawl nei tih hrilhfiah nan erawh chuan a la tawk zo hauh lo thung a, a kim lo va. Zawlnei chu hmu lawktu chauh ni lovin Pathian duhzawng mipuite hnena sawi chhuaktu leh mite kawng dik lama kaihruaitu an ni tih laia kha a pawimawh lai chu a ni a. Chuvang chuan zawlnei chu zilhautu emaw, vokhantu emaw tih zawngte pawhin a dah theih ang a. Chu hna chu a awl ai lo hle mai a, a nihna tak tak hriat chian chuan zawlnei hi mi dawi zep deuh tan chuan a nih a nih ngam rual loh a ni. Kum zabi riatna a Pathian zawlnei te kan en chuan Amosa te, Hosea te kan en chuan an hnapui ber chu hmalam hun hrilh lawkna, foretelling the future, kha a ni lova. Chumi lam ai chuan khawtlang, kohhran leh politics a thil dik lo siam that leh mite vo khan forth telling, F-O-R-T-H, forth telling a kha a ni nasa zawk tih kan hmuh a ni. Chu hna chu mi huaisen leh. mi dik te chauhin a thawh theih a ni a. Hosea leh Amosa bu te kan en chuan sakhuana kal dik lo leh ram leh politics dik lo an vei zia leh siam that an duh zia kha kan hmu a ni. An hun lai leh tuna Zoram dinhmun hi a inang viau em aw tiin a ngaihtuah thei a. Ram hruaitu leh milian ten nipui leh thlasik in an nei hrang a, sai nghawnga chei khumah an mu a, mi retheite lu chunga vaivut tak ngial pawh an awt leh si. Chung chu Amosa chuan rawn tlang au puiin, Amosa bunga chang 24 ah, Nimahsela rorelna dik chu luipui angin luang sela, felna chu luipui kang ngai lo angin luang rawh se, tiin huaisen takin ram hruaitu leh milian ho kha a rawn cho a ni. A rawn challenge a ni, a rawn resist a ni. Kan rama in leh lo nei pha lo Mizoram bik pawh en ta ila, in leh lo nei lo rethei ngawih ngawih te an tam em em lai a, a nei vek vek in ram an ngah zia te, in leh lo motor an ngah zia te, heng hi vei tham a awm a, ngaihtuah tham a awm a ni tiraw u. Thlam, thlam ropui kan han insak siak ringawt mai te rilru a na a ni. Chuvangin Kristian ten kan chhinchhiah tlat tur chu Bible a zawl nei te hian an hun laia kohhran bil te chauh ni lovin, sakhuana te chauh kha ni lovin, Bible a zawl nei te hian an hun lai politics an vei a ni tih kha ram siam that an tum a, he leia Pathian ram thlen tir hi an tum hle a ni tih kha a tirah lo lo chhinchhiah phawt ila a tha awm e. A chhan chu ram hi mi dik lo leh mi pamham te ta ni lovin ram hi politician te leh politics huang chhunga awm te ta ni lovin Psalm 22 chang 28 a kan hmuh angin ram chu Lalpa ta a ni zawk a ni. Chumi hre reng chuan Bible a zawl nei te hian an ram hruaitute tih dik loh an rawn sawisel ta chat mai a. Ram neitu nihna chu party mite ta ni lovin ram neitu nihna chu Pathian mite ta zawk a ni tih an hre chiang hle a. Zawlnei Nathana kan hria Davida hunlaia zawlneia kha. Zawlnei Nathan atan khan an ram hruaitu lu ber Davida lal in ropuia va kal vang vang a. Mi nu Bathsebi i ui re vangin Lalpa pawi sawi ni va tih kha thil awlsam a ni engem tiru? Zawlnei hmasa te khan serh leh sang khawiah hian keini chu kan lo duh tawk ange an ti mai lo va. Khawtlang a kal dik loh chuan sakhuana pawhin a tuar dawn a ni tih hriain sakhua, khawtlang nun, ei leh bar zawnna leh politics khang zawng zawng kha an inzawm tir vek a ni. A pumpuia thatna tur kha an ngaihtuah a ni. Tawngkam danga sawi chuan Bible a zawl neite hian thlarau thil, English-a spiritual emaw sacred emaw, khami thlarau thil leh khawvel thil te hi an thliar hrang lo. Spiritual realm leh secular realm te hi an thliar hrang lo a ni. Sacred secular divides tia kan sawi thin a kha a awm lo tihna a nih chu. Tunlai Mizote hian thlarau thil leh khawvel thil hi kan thliar hrang nasa ta hle niin a hmuh theih a. Hemi ringawt pawh hi hmanlai Mizo nunah thlarau khawvel leh lei lam khawvel an thliar hran loh dan te, an ngaihpawimawh dan te han zir a chak awm hle mai a. Amaherawhchu kha lam kha kan sawi hman dawn lo a hunin min daih loh avangin. Tunah hi chuan Mizote hian kan thliar hrang nasa tawh a, thlarau mi kan tih chu Biakinn a lam peih leh pulpit nungchang tha hria te hi an ni a. Sorkar leh mipui sum a enkawlna a rinawm em? Office ah biak a nuam em? Nge biak a hrehawm? Tih aiin Kohhranah thawhlawm a thawh tam em? Tih te chu tunlai huna mi tha kan intehna a ni nasa tawh hle a ni. Tunlai Mizo ram dinhmunah chuan sakhuana leh Kohhran atanga Sorkar leh ram khalh ngil tumna a awmin mi thenkhatin kan hrethiam lo lek lek niin a hmuh theih a. Social media ah then chuan au ring thei hle a ti ru. Kohhranin a tih tur ti se, Pathian thu mai sawi mai rawh se han tih ang chi te, Kohhranin a kuang lo a nawr tih te kan hre ta fo va. Thuthlung hlui a zawl nei te khan sakhuana huang chhung atangin ram siam thatna turin theih tawp an chhuah a, ram hruaitute pawh an hmachhawn rap rap a, chu tak chu tuna Mizoram Kohhran hote hian kan ngaihpawimawh leh hna hmasa kan neih tur chu a ni dawn lawm ni tiin bul kan han tan phawt a ni. Tah chuan pakhatna kha tute nge zawlnei chu kan han ti a, zawlnei hna te kan han sawi ta a. Tunah chuan Mizo zawlnei te bikah lo lut ta ila, khawvel ram danga zawlnei lar te kan sawi hman lo tur a ngai ila, Mizo zawlnei te, Mizo ten Kristianna kan hriat hma hauh leh British sorkarin min awp hma khan Mizo te hian zawlnei kan nei tawh a. Chungte chu Ha-a te, Selkhuma te, Darphawka te an ni a. Pu Ha-a hian Mizo ten Kawl ram an la chhuahsan tur thu te, Khampat bungin hmun pawimawh a luah tur thu te a sawi a. A sawi zawng zawng kha a thleng dik a. Selkhuma leh Darphawka te hian aw anni pahnih hi Mizoram chhim lama cheng ve ve an ni thung a. Pu Selkhuma hian Sakhat Zariat 30 chu a rei tawh nia. Sakhat Zariat 30 chho daih tawhah khan chhim leh hmarah mei a de ang tiin a lo sawi lawk tawh a. Hei hi Lunglei leh Aizawla Mission hmunpui lo ding ta Presbyterian Mission leh chhim lamah Lungleia Baptist Mission a lo ding ta leh chumi hmunpui pahnih chhim leh hmar atanga chanchin tha mei chhit en a nih tur thu sawina nia ngaih a ni a. Dar neih thanga a mizia reng pawha mi phawk tak a nih vanga dar phawka tia hriat lar zawk chuan Pu Selkhuma sawi hnu kum 50 velah Sanga Zariat 82 khan Tuifinriat ral atangin mi ngo an lo kal anga an thu lo ngaisang ang che u tiin Mizote zinga hrilhlawkna lar leh pawimawh ber tia chhal theih chu a lo sawi a. Ani hian hrilhlawkna dang dang pawh sawi nual a, ramhuaite pawh an tlawm ang, inthawi a ngai tawh lovang, sai kah pawh kan khap ang, sai ram chhuak thin an ni a, sai kah kan khap ang han tih te kha hun lai chuan thil awi awm lo tawp tur a ni. Lal zawng zawng an tlawm ang an tih te kha a thleng dik vek a ni hei a hretu te kan ni. Tin, Pastor Chhawna kan hre leh a, Pastor Chhawna inlarna tih chu kan hre vek a. A hming tak chu Suak Chhawna a ni a, a chanchin a ngaihnawm lai chu mi pakhatin kawng sirah a lo ko peng a. Tuna china kum 23 ah hian i nu a thi ang a, fapa pali leh fanu pathum ka peng che tia a hrilh kha a ni a. Chu a thil tawn chu a nu hnena an sawi chuan a nu chuan ramhnua ramhuai hmuhah a puhsak daih mai a. Mahse ramhuai ni loin Pathian mitirh van tirh ko emaw a ni ngei ang tih a hriat theihna chu a kotu ina sawi ang ngeiin a hnu kum 23 naah a nu a thi a, tin amah Pastor Chhawna chu fapa pali leh fanu pathum pek a ni ta chiah bawk a ni. Kha hrilhlawkna kha thleng dik tlat a ni. Hetiang tlukpui, parallel, hi Bible-ah kan hmu a. Abrahama'n mikhual a neih thu te, Pathian emaw, vantirhkoh emaw nena an inbiak thu te kan hria a. Hnam dang chanchin sawi a nih chuan kan hmu rau em em zel a ti rawh u. Kan hmu Pathian thu em em zel a. Mizo pa a nih chiah hian emaw, Mizo nu emaw a nih chiah hian vantirhkoh hmuhah kan ngaihsak tha duh lo a. Hnam dang angin Mizo nu emaw, Mizo pa emaw chu kan hmu sang ve duh lo tlat zel. Israel nu emaw, Israel pa emaw a nih chuan vantirhkoh nena inbe turah kan ngai hmak a. Mizo nu emaw, Mizo pa emaw a nih chuan a biaka kha emaw, a betu kha emaw, Pathian mitirh vantirhkoh angah kan sawi tha leh duh si lo ti rawh u. Hemi tum hian Pastor Chhawna hian Lalpa mitirh vantirhkoh emaw, a aiawh tu emaw tak chu a bia tih hi huai taka tan ngam niin a lang a ni. Chuvangin Pastor Chhawna hnenah vantirhkoh a inlar a, a hma lam hun tur a hrilh a ni tih hi sawi ngam a ni ang. Tin, Zawlnei Saikhuma kan hre leh a, Zawlnei Saikhuma hi Mizo zawlnei zinga hriat lar pawl tak a ni leh a. Kum 1963 atangin ram thuthlung Zoram phurrit a sawi tan a. Mizo awm tawhnaah chuan sawi vek tula hriat avangin chung lai huna Mizo awm tamna ram pawnah chuan Shillong, Shillong thlengin Zoram phurrit chu a sawi a ni. Chu Zoram tuarna lo thleng tur chu ama'n hmu ve dawn lovin a inhria a, Heng Lalpa'n min hmuh tir zawng zawng hi kei chuan ka tuar ve dawn lo, min thuk ru dawn, a ti thin a. A bul hmai awm tam Upa Vantawna te, Upa H Thangkhuma te chuan an hnial nasa thei hle thin. A sawi lawk ang ngeiin Mizoramin zalenna a sual a, ram a lo buai hma 1965 May thla ah Lunglei a kal chu a dam lova, a thi ta mai a. South Vanlaiphai khuaah May ni sawmpariatah Sangzakua 65 Mizoram ina zalenna kan sual hma ram buaite kan sawi mai. Khami hma kum ruk nga May ni sawmpariatah a ruang hi South Vanlaiphaiah a thleng a ni. A thih hian kum 54 mi chauh a la ni. Zawlnei Lalthlamuana, Ani hian Zoram zalenna sual hma kum hnih hma lam Sangzakua 64 atang khan Mizoram hrehawm dan tur a hmu lawk a, Chu chu ani chuan a takin a chang chhuak a ni. Practical prophet an tih ang chi kha a ni ang chu. A ruma tap vak vak a, thaw a la kawk kawk a, Zoram a lo buai dawn avanga Zoram phur rit chu a lo phur lawk a. A chang chuan ram buai huna an awm tak tak ang khan Mualzawlah mipuite chu a ko khawm chiam thin a ni. Pu Chawngkhupa kan hre leh a, Aw Khuaitu Pathianin tih hla phuah chu Mizo zingah tuipui lo kan awm mang lo vang. Ani hi Pathian thil siam, nungchate hnena chanchin tha hriltu leh nungchate zalenna thlir tlattu a ni a kan hria a. Rannung engmah a tina duh lo va, ramhnuaia riahnaah khua vawh viau chuan Lalpan a puan thu atan a riahpui atan sakei amah tilum turin sakei te pawh pe mai thin a ni. Ani hian rannung leh nungchate chunga zahngaihna lantir a tul zia min zirtir nasa hle a, chu chu zanina mite pawh hian kan zir chhuah a pawimawh awm e. Zalenna, zalenna sual laia zawl nei te tih hi sawi leh ta ila, hei hi sawi lar vak an ni lova, rambuai lai zalen, rambuai laia zawl nei te. Rambuai tih tak hi tunlaiah chuan kan hmang tha duh tawh vak lo kan hre vek a, zalenna sual ti a sawi a ni tawh zawk a. Amaherawh chu tuna kan thupui nen hian zalenna suala avanga ram an buai nuaih nuaih avang khan rambuai tia han sawi pawlh nawk nawk chang a awm lo theih lo tura ngai ta ila. Mizoramin zalenna a sual laia Mizo hnam sipaite khan buaina te, harsatna te, inngirnghona te an nei ve nasa a ni. Khatiang anga hnam sipaite fuih harhtu tur leh chakna petu tur kha an awm a ngai a ni. Sangazakua 77 November leh December thla khan Thlarau Thianghlimin Pi Parchi-i a lam dan kha ka lam dik lo mai thei a. Pi Parchi-i chu hnam sipaite inkulhna hmunah a tir lut a. Ani hian Pathianin ram thar, Zoram thar a pek hun tur chungchang a sawipui nasa hle a. Chumi a an luh, chumi luah tura an nun an vawn uluk a tul thu a va sawipui a. Pi Parchi-i thusawi atang hian hnam sipaite chuan sahdah leh thil tha lo an tih thin te chu an bansan phah hlawm a ni. Tin, amah ang deuh bawk hi Siaha atangin Pi Hrangthuami chu Thlarau Thianghlimin Sangchungah 78 khan hnam sipaite awmna hmunah camp-ah a tir lut leh a. Ani hian sipaite zinga innghinghona leh an lo inngeih lohna chu a va sawi chhuak pawp pawp mai a, zep awm lovin. An inhmuh thiam lohna tireh turin Thlaravin a tirh thu leh an sim lo Lalpa lam an hawi loh vaih chuan hnam sipaite chu midang ten fanghmir tluk pawha an hmuh loh tur thu a va sawi a ni. An riahbukah hian thla li lai a va awm chil avangin Pathianin hna a thawk nasa hle a. Zawlnei hna thawka Lalpa puihna inremna a siampui hnu hian hnam sipaite chu an lo chak thar leh a, India sipai do turin thahnem an lo ngai thar leh thei ta a ni. Tun hnaiah chuan Mimi Lalhmachhuani kan nei leh a, kum 2000 January thla khan Mimi hian Pathian hnen atanga hriattirna a dawng a, a thiante nena Shillong atanga Arunachal-a rawngbawla an kal an haw lam bus an chuan laiin Lalpan Mizorama harhna thlen tir tur thu a thlen tur thu a hrilh a, chumi harhna thlenna hmanrua atana Mimi chu a hman tur thu pawh thlarauin a hrilh a ni. Chuan June ni thum 2001 ah YP Hall Aizawl Bazar Kawl-a Kawr-a rawngbawlna an neih laiin Thlarau Thianghlim a lo thleng ta phut a, chuta tang chuan nasa leh zualin Lalpan a hmang ta nei tih kan hria a. Pathian aw a hriat dan hi rinhlelh rual lovin a thinlung chhungrilah a lo lang thin a, aw hriat theih audible kan tih ang erawh hi chu a ni lova. A tir atanga aw a hriat thana khan a rawn biak tawh chuan hai rual a ni lova a hre nghal chat zel a. Ama sawi danin nikum 2020 kum tir atang khan a hming bulah Zawlnei tih hi a dah tan a ni, Zawlnei Mimi. Mizo Zawlnei te thupuan tih kha lo en leh ta ila, dar phawka a thil puan zinga. Lar tak chu Tuifinriat ral atanga mingo lo kal tur thu a nih kha kan hre vek a. Lal zawng zawng an tlawm ang, sai kah kan khap ang, ramhuai an tlawm ang tih te a ni a, a thleng dik a. Tin, Pastor Chhawna khan hnam thlipui a tleh ang tih a puang a. A inziah dan chuan chu veleh chuan kha hnam thlipui a lo tleh e a ti a. Kan ramah hian thlipuina em em mai hi a lo tleh chiam mai a, a chhem loh reng reng hi kan awm lo va, milian leh mite te pawh a len pawlh nawk nawk mai a, kan buai em em mai a, chu thli hnuaiah chuan kan hnam chu a kun ta a ni, a ti a. Sangha zakua 64 ah Mizo Union thlipui a lo tleh a, Mizoram pum a fan chhuak rang hle a ni tih kan hria a. Pu Chaw Sap Rawngan a ziah dan chuan Mizo Union hnuaia hnam thlipui tleh chu tha lai ram kang ang maiin a darh chum chum mai a ni. Hnam thlipui tleh vawi hnihna a lo thleng leh a, chu chu mnf a lo din khan a ni a, Sangha zakua 61 ah amahin MNFF a nih kan hria a, kha lam kha chu kan sawi zui tur a ngai lo vil a. A hun laia mnf a tel lo nih chu thalai tan ngat phei chuan thil zahthlak ang hial a ngaih a ni a. India awpbehna atanga tal chhuak a, Kristian ram ram thar lo lang tur chu an nghak hlel em em a, thal tui kang hmah takin an nghak a. Thu leh hlain mnf kaihhruaina hnuaiah Mizo hnam thlipui tleh chu an awi mup mup a, chu chu Pastor Chhawna inlarna lo thleng dik hmasa chu a ni a. A sawi tur tam tak zingah Serchhip kawnpui kawnpui chungchang a sawi kha han sawi leh lawk ta ila, hnang a hlai a, per ngo a kaih a, a then chuan per a kheng te pawh kan ti a. Hei hi sorkar veng lam, heti lam hi damdawi veng lam, heti lam hi bazar veng lam tiin per a lo kheng sa vek a, Chu chu tin rangva ka au chhuak dawn a ti bawk a. A hun lai chuan an nui nasa em em a, chutia rangva auh chhuah an tum te chuan kohhran mite chuan kan pastor hi a la harh fim lo a ni an tia an lo nuih zat a ni. Amaherawh chu chungte chu tunah chuan a thleng dik vek a ni. Zawlnei Saikhuma thupuan Mizoramin hun thim tum hnih a hmachhawn tur thu leh thim thuah khat thatna leh thim thuah hnihna ah a lo zawhah Zorama khua a var tur thu Pu Saikhuma hian a puang a. Thim thuah khatna chu Sakha zaruk Sakha zakua 66 atanga Zoramin zalenna kan sual avanga Zoram lo buai ta kha thim thuah khatna chu a ni ang a. Thim thuah hnihna hi kan hmaah a awm nge Tuna novel coronavirus vanga kan ramin a tuar mekna zawk hi nge tih chu zawhna pawimawh tak a ni a. Kan sawihona lamah te pawh kan ngaihdan te, kan rilru awm dan te sawi tlang ila a tha awm e. Kei chu sawihawngtu chauh ka ni ka tih tawh kha. A sawi dan chuan chu thim thuah hnihna a thlen hnuah chuan Zoram khawvar hun hi a thleng dawn a ni. Saikhuma hian khawchhak lam atanga hnam kawlh sen tak lo kal tur te Chung chu China an nih tur thu te a sawi a. Ani hian Zoram kawtchhuah chu hmar lam ni lovin chhim lam a ni tawh ang a, a kiap lawngchawlhna chu in la hmang tangkai em em ang, a ti a. Hei hi tun mai Zoramin kan kan hman nghal mai theih turin a lo inchhawm hnai ta a ni. A sawi hun lai te kha chuan nuihzat a hlawh ve viauin a rinawm a ni. Hemi kaihhnawihah hian tun hma atanga lo awm tawh, amaherawh chu Mizote pawhina tumah vakina kan ngaihsak lutuk lo Castle of Queen Beino, Colodine a mi chu tun hnaiah vawrh lar thut a ni a, social media ah te, FB ah te, Instagram ah te a lui tui mawi em em leh Castle of Beino lung inthuah thim mawi em em te chu tunah hian nasa taka vawrh lan a ni mek a ni a. Tum lawk ni lem lovah chuan a thlen hun hi a rual fu mai a, thil mak ve tak chu a ni. Tin, tuipui di vela fishing exhibition neih an han rawn phur chho te maw Pu Vana report te kan han ngaihthlak chuan hang te pawh tun hma a ngaihsak hlawh lo chhim bial chuan tunah hian ngaihsaktu a nei tam chho ta hle a ni. Heng te pawh hi ruahman lawk leh tu pa maina chutiang chuan i tiang u an tih pawh ni lo, Pathian hun ruat lo thlenga kan tawn chhoh mawp mawp niin a lang. Pu Chawngkhupa Sai chhih chhuah Sai sih chhuah chungchang a hmu a, Pathian khawihin a in sangauah khan Pastor bial ka va vawng ve tawh a, Sai sih chhuah than tih te. Sawnglai, Darzo, South Vanlaiphai tih te kan kal ve nasa em em a ni. Sai sihchhuah chu Sangau leh Myanmar inkar Tiau leh Chhimtuipui infinna chak lawka awm a ni a. A hmuh dan chuan Sai sihchhuah kam thing zawng zawng chu a lo kawlh vek a, bomb leh silai te an kah vang a ni. Mi ruang leh thisen chu a lo awm put mai a, rapthlak ka ti em em a, tiin a ziak a. A hnua Lalpa aw a hriat dan chu hei hi a ni, Sai sihchhuah hian hnam te ka hruai khawm ang a, anmahni ka indo tir ang. Lei thil pali te, India, Russia, USA leh Japan, heng ho te hi Mizoramah an lo lut vek ang. Chumi hunah zet chuan buaina hun a lo thleng tawh ang, tiin Pathianin a hnuah a hma inlarna a hmuh kha a hrilhfiah sak a ni. Khawchhak lam atangin zawng hmai sen hi Lei vang dap hian an lo chhuk thla chiam mai a, an vir em em a, eitur reng reng hi an ei duak duak mai a, a ti bawk. Tin, Pu Chawngkhupana hmuh ang hian Rev. C. Dar Awia pawhin a hmu ve bawk a, a in an deuh tlangpui avangin Rev. C. Dar Awiina a hmuh dana chu kan sawi lang tawh lo mai turah ngai ila. Tin, zawl nei tia han sawi leh turah chuan Pi Laldiheli Van Awia Pawla an hotunu kha a ni leh ang a, A bana thil inziak lo awm thin chuan India Prime Minister a hun lai a ni mek, Indira Gandhi kahhlum a nih tur thu kha a rawn hrilh tlat mai a. Chu chu Delhi ah an zu kal vang vang a, Delhi tlangah an zu puang ve thlap mai a ni, mak ve khawp mai. An puan ang chiah chuan Indira Gandhi pawh kahhlum a ni ta chiah bawk a ni. Mi tam tak sawi tur an awm karah Mimi i ah lut chho ta ila. Mimi Lalhmachhuani, Mimi hian India rama Covid 19 a rawn luh tan tirh te, March ni riat 2020 khan Mizorama Covid 19 a rawn luh tur thu te, nunna chan tur kan awm hial tur thu te pawh a sawi a. Awi lotu leh nuihzattu an tam hle a, social media ah pawh an troll nasa hle mai tiraw u. Nikum June thla tir lam daih tawh khan USA President Donald Trump-a chu a tla ang a, Joe Biden a tling ang. America chu buai zual zel ang tih a sawi bawk a. Trump-a tla ta ngei a, Biden-a chuan lal chho ta phawt a ni a. Tin, a puan la thleng lo zingah Mizoram bik atan ram rorelna inthlak tur leh kan ram a independent tur mahnia rorelna hran kan neih tur thu huaisen takin a puang bawk. Tuna rorelna chelh mektute hian tun term bak hi an chelh nawn dawn tawh lo va, Lalpan mi thar hlak rorelna chelh ngai lote a rawn tung ding ang, a ti a ni. Mahnia ro inrelna Mizoram a awm thu a hmuh avangin Anointed Zo Nation, Pathian hriak thih Zo hnam ten Ram an final ta tih ziahna lung chu Sialsukah an va phun a ni. A thlalak te pawh kan hmuang ti rawh u, lungphun pathum a awm thian kha. Zawlneite thupuan zingah chhim lam hi Mizoram kawt chhuah a ni ang tih leh Sai sih chhuahah khawvel hnam hrang hrang an indo ang a, thisen a luang ang tih te chu a lar hle a. Pu Chawngkhupa phei chuan, Sangaua sipai an awm hun chuan ni chhiar la, ni rei chhiar a ngai lo ang, tiin Sangau piah lawk sai sih chhuah a indona rapthlak tak lo thleng tur chu thleng chawp chilh deuh mai turin a puang hial a ni. A dawt lehah chuan zawlnei ten thim thuah hnih an sawi dan tia hi han en leh ta zawr zawr ila, zanina Ngaithlatute zingah hian kei ai hre ril zawk kan tam tih ka hria a, sawi hona hun pawh nghahhlelh awm hle in ka hria. Him thuah hnih hun thim ah hian indona leh lirnghing rapthlak tak lo thleng tur a ngaih a ni a. Zoram mipui hmun thuma thena hmun hnih hial pawh an thi thei tih kha zawhneihte puan dan a ni a. Chutah chuan Zoram tih danglam a ni anga chu hun thim chu hun thara Zoram mipuite an luh nana tih thianghlimna hun a ni dawn a ni. He thim thuah hnih hi hun rei lutuk awh lo tura ngaih a ni tlangpui. Saikhuma chuan thim tak, thim chhah takin Zoram a khuh tur thu te, eng thil mahin a pumpelh tir loh tur thu te a sawi a. Khawchhak lam atangin hnam kawlh tak an lo kal anga, in ui leh ar ei theih zawng zawng an ei buan buan anga, sakhaw nei lo an nih avangin in hmeichhia te an pawng sual mai mai anga. Nangmahni erawh an ti pawi lo ang che u. Hlau suh u, enge a chhan? Kan ram thian faitute an ni e, a ti ni. Hei hi mi thenkhat chuan tun maia thleng turin an han puang leh tawh bawk a, a hun thuah hi chuan hriatthiam a har thin a, zawlneite thupuan tam taka hi. An nina Pathian atanga thuk tak atanga Pathian nena an inzawmna atanga an rawn puana kha nakin deuh lo thleng tur pawh anni chuan an hmanhmawh thin a ni tih zawlnei ah chuan Bible ah te pawh kan hmu tho va a ni thin a, chuvangin a huna kha chu hriatthiam a har a. Amaherawhchu tunah hianin han ngaihbel theih tak maiin Myanmar sorkar democracy chu nek bein a awm mek a hei kan hmu a. Suu Kyi an man a, hetah hian China chu thuk takin a inrawlh niin sawi a ni a. China-in Myanmar a awp anga a dawt leh chu Mizoram hi kan ni tawh mai ti a tun leh tun mai a rawn thleng deuh rum rum thei tura ngai pawl pawh an awm a. A thleng lo ang tih pawh sawi thei chuang lova a thleng nghal rum rum lo ve thei tho bawk a. Pastor Chhawna hmuh dan chuan thim thuah hnihnaah pawh hian eng a awm tho dawn niin a lang a. Kan ram hi Pathianin bial rukah a lo then a, Pastor Chhawna hmuh danin bial ruk zinga a chanve bial thum chu Pathian lam tang sa niin a hmu a, bial thum dang erawh chu Pathian tana ram lak chawp ngai tur niin a hmu thung a. Ram hlawh tawh la let leh tur chuan thu ka lo sawi vak vak a, a changin kawl a eng a, a changin chhum dum a lo zing leh thin a, a ti. Hemi hunah hian Pu Saipuma chuan a pawimawh ber tur chu Pathian thlarau dana awm a pawimawh dawn a ni tih a sawi a. He hun thim paltlangna tha awmchhun chu kawng khat chiah Lalpa a a tak taka innghattute chauhin Thim thuahnihna hi an paltlang ang. Kohhran leh pawl anga a huho a kal put put ringawt hian kan ram a siam tha pha lo vang, a ti a ni. Zawlnei mi mi pawhin hun harsa lo thleng mah se, Pathianin a duh ber chu Zofate sima inchhira Pathian hma kan pun hi a ni, a ti a. Kan rilru kan thlak thleng a, inlamleta inchhirna tak tak nena Pathian lama kan hawi chuan Lalpa pawhin thil tha lo thlen tir a tum hi a sut leh thei tho niin a sawi a. Chung chu Bible tlawh chhanin thuthlung hlui hunah te pawh Lalpan thil tha lo tih a tum te pawh an inlam let chuan a sim Lalpa zawkin thil tha lo thlen tir a tum te pawh thlen tir leh lo a ni tih te pawh Mimi hian a sawi kha kan la hre hlawm awm e. Tun hnai deuhah Thim thuahhnih sawi lar leh tu chu Evangelist ti ve mai ila Pu James Lalramliana a ni a. A nihna sawi dan ah chuan thim thuahhnih chu kawng khatah chuan lir hming a ni thei ang a, kan rama leilung hausakna rawn insep chhuahna tur a ni ang. Pathian ina min hremna ngawr ngawr emaw khatiang lam ai mah khan kan rama kan ram leilung hausakna te a rawn lan chhuah theihna tur a ni ang tiin ani hian a sawi thung a ni. Mizo zawlnei ten thim thuah hnih lo thleng tur an sawi hi a lo kian hunah chuan Zoram chu hun tharah a lut tawh dawn a, Zoram khawvar, Zoram khawvar lei zaiawm chu a ding tawh dawn niin an sawi tlangpui, an sawi dan ngeiin ang tlangpui a. Chutih huna Zoramah chuan Isua thil tih theihna ropui takin a lo lang chhuak tawh ang a, chu hun chu a nuam em em tawh dawn a ni. A dawt lehah chuan hnam dang zawlneite thupuan leh Mizo zawlneite thupuan inanna, a inanna lai a ngaihnawm ka tih lai kan kan thlur deuh anga heti laiah hian. Hnam dang zawlneite leh Mizo zawlneiten inanna lian tak an neih pakhat chu an thupuanah a ni a. An thupuan hi han khai han khaikhawm ta ila hetiang hian a hrilhfiah theih niin a lang a. An hun laia ram emaw, sawrkar emaw an hrawn mek chu a kal dik tawk loh avangin a tlu chhia anga Krista hovin ram hi kan luah anga, kan ram hi Krista duhdanin kan siam tha anga, kan hnam hian Krista hovin he ram hausakna hi kan chen dawn a ni tih hi Mizo zawlneite leh ram dang zawlnei tena an puan ka khaikhawm theih dan ka ti ila a ni a. Bible kan en chuan Pentecost ni ah Thlarau Thianghlim a lo thlen khan Petera khan enge a sawi kha? Kaisara lo chu lal dang kan nei lo titu Rom sorkar kha Petera khan a rawn do ta ṭalh mai a, Rom sorkar ding meka kha a ṭha lo a ni tiin a rawn sawi sel a. Kaisara ho ni lovin Lal thar Lal Isua Krista hovin ram ṭha leh zual he ramah hian a lo awm dawn a ni tih kha Petera khan an puang ta pap mai a ni. Har deuh tur a nia. Rom ramah hian lal thar a lo piang ta tih kha a rawn puang a. Kaisara lalram chu a tlu chhe mek a, Isua Krista lalram chu he leiah hian dinin a rawn awm mek a ni tih kha a rawn sawi ta piap piap mai a ni. Thuthlung thar zirna mithiam hmingthang Craig A. Skinner chuan, Khatih huna Thlarau Thianghlim rawn thleng phut kha Kristiante chuan Isua Krista leia a taka a lo kal lehna hmahruaitu niin an ngai, a ti a. Hun thar, Isua hoa rorelna hun chu Thlarau Thianghlim lo thleng khan a rawn hawng ta a ni, a ti a ni. Tin, FF. Bruce a pawhin Pentecost nia Thlarau Thianghlim thil tih theihna nasa tak nena a lo thlen khan ringtute chuan Rom Lalram chu a tlu ang a, Isua hovin leiah hian ro an rel dawn niin an ngai nghet tlat a ni, a lo ti ve bawk a ni. Thlarau Thianghlim lo thleng khan Rom sawrkar khawp kham lo pawl thar, Kristian pawl, pawl huaisen leh chak tak Kristianna a rawn din a, Chu mite thupuan chu leiah hian Isua hoin ro kan rel dawn tih hi a ni. Chuvangin Rom sorkar khan Kristiante chu haw tek tek tak a ni kan hria a ni. Tin, Africa lam lo hawi leh ila, Congo, Congo rama Kimbanguist Church an tih chu mingo awpna hnuaia kohhran ding a ni a. An ram leh kohhran chu mingo hovin an thunun a, Belgium hovin an thunun a ni. Chutah chuan an hruaitu pakhat Kimbangu-a kha a rawn lar chhuak a. Kimbangu-a chuan mi ngo duh lovin kohhran thar Kimbanguist Church a rawn din ta a ni. Congo ram tana hun rangkachak Golden Age thlentu tur niin a insawi a. Chu Congo tana hun rangkachak chu anmahni awpbettu colonizer te pet chhuahna hun leh African culture a lo indin thar lehna tur niin a hmu a ni. Heti laia an zawlnei te thupuan hian ngaihtuah a ti thui ngawtin ka hria. Mizo te nen pawh kan inang hle in ka hria a. An puan dan chuan thisenin ruah hi a rawn sur dawn a ni. Van atangin ruah a rawn sur anga thisenin a sur ang. Ni thum chhung ngawt a sur dawn avangin Mi hang zawng zawng leh mi ngo zawng zawng hi kan thi vek ang. A ni thum ni ah chuan keini Congo ho hi kan tho leh ang a, kan thaw lehna ah chuan tumah mi hang an awm tawh lo vang. Mi ngo ho sum leh pai leh an in leh lo zawng zawng chu keini a ram mi Congo mite hian kan nei sak vek ang. Chu chu an zawlnei te thupuan a ni a. Amah Kimbanguisa, amah Kimbangu-a kohhran din dintu ngei pawh khan thu a sawina ah chuan mihang ho dinhmun a tha lama thlak hlawk theitu meipui emaw, thil dang harsatna emaw a lo thlen ngei a beisei thu a sawi ve thin bawk. Mizo zawlnei ten thimthuah nihna lo thlengin Zoram khawvar a nghawr chhuah tur thu an sawi dan nen hian a thu hi a inhmu hle in ka hria tirh u. Congo ho chuan mihang ho pawh mingo ho pawh an thi vek anga ni thum ni an tho leh anga an thawh leh naah chuan an ramah Congo khawvar a thleng ve dawn an ti nih chu. Chu Africa thar emaw Congo thar emaw chu Zoram thar kan tih te Zoram khawvar hun tia kan thlir te nen hian beiseina huang khatah khung theih niin a lang a. Africa a ni emaw, sangkhat zakua chho a Korea ram a ni emaw, Korea leh North Korea leh South Korea a pumkhat an la nih lai, an thlir ber chu ringlo mite awp behna laka tal chhuah a mahnia ro inrel hun a kha, a ram miten mahnia ro an inrel theih hun a kha an thlir ber chu a ni. Korea ram pawh kan hre vek a, Joseon Dynasty in hun rei tak kum za tam tak North Korea leh South Korea tuna a lo awm ta ni ta hi a thlung khawm a, chu chu a hnuah Japan ramin a lo awp ta a. Sakhuana leh tawng thuah Japan tih dan a hman luih tir a, education thlengin nasa taka thlak an tum a. Chumi atanga tal chhuah hun chu an nghahhlelh ber leh an zawl nei ten an thlir ber a kha a ni. Congo ram pawhin Belgian ten an ram leh an thuneihna an chhuhsak chu lak let leh kha an chak em em a zawl nei ten an lak let sak hun a kha an thlir a an puang a ni. Mizo zawl nei ten Zoram khawvar emaw Zoram thar emaw an beisei hi ngun tak an kan chhut chuan a a politics hle a ni ti ila a tha awm e. Zaninah hian kan zir chhuah tur nia lang chu zawl nei kan han tih ngawt hian hemi kohhran huang chhung leh sakhuana huang chhung chauh hi a lo ni hauh lova, zawl nei te hian khawtlang leh politics te hi an lo ṭham kawpin an lo vei hle ni tih lai kha kan zir chhuah tur ni sela a tha awm e. Chutah chuan zawl nei tena Mizo zawl nei tena Zoram thar an beiseina hi Politics a India laka zalenna a ni thui hle ni. India laka Mizoram a zalenna tura hi kan zawlnei te hian an thlir thui hle tih kha hre ta ila. Sangha zakua 66 zalenna sual hma leh sual tan lai vela an thupuan Kristian ram lo ding tur leh Zoram khawvar India sorkar ringlo mi tia kan sawi te tel lova Mizo tena ro kan inrel hran hun tur te chu dingdi hlipin kan thlir tlang a ni. Mizoramin India laka zalenna sual khan zawlnei te chuan India laka kan zalen tur thu hi beiseina in an puang nasa hle mai a. Colonel Lalrawnliana chuan a kum 70 a chhutin kum 70, decade, zawng a chhutin 1970 chho kha Mizorama hmu theitu leh zawlnei an tam ber hun a ni ang, a ti hial a. Chung ho ina an puan chu India awpbehna atanga Mizote kan chhuah tur thu hi a ni. Heng zawlneite hi hmun tha khawbung sialsuk leh a chheh velah te an tam zual niin Lalrawnliana chuan a sawi. Zawl thupuan leh harhna hi a inzawm hle a, mahnia zirlai kaihhnuai questionnaire kan siamah chuan ka tuna ka dissertation kaihhnuaia questionnaire kan siam kan sem chhuahah chuan zawhna chhangtu 74%, 74%, an tam a nia. Chuan harhna hian ram leh hnam hmangaihna, nationalism, a kai tho ngei a ni an ti a ni. Zoram thar tih hian mi hrang hrangah awmze hrang hrang a nei thei awm e. Helai hi han sawi thui ka chak hle a, amaherawhchu sawina hun ka nei lo ka inngai a, paragraph khat lek emaw chu han sawi kan duh a. Thenkhat tan chuan a tak taka Zoram thar lo thleng tur Mizoram Independent, Mizoram zalen tura hi a ni ang a. Thenkhat tan thung erawh chuan awmze hrang nei thei niin a lang bawk a. Tunah hian kan hriat angin mi hnuai hnung tam tak chu Khawtlangah leh Kohhranah chhan hrang hrang avangin an leng ve lo a ni. Incheina thu a ringawt te, thawhlawm pek thei lo thu a ringawt te leh thil hrang hrang vangin. Mi hnuai hnung tam tak chuan Kohhranah leh khawtlangah hmun, space, an nei ve lo a ni. Chuvang chuan chu an len ve lohna leh hmun an chan ve lohna Kohhran chu an chhuahsan a, chu hmun an neih ve lohna khawtlang chu an chhuahsan a, nakin lawka lo thleng tura an ngaih Zoram thar Lal Isua hova inrahbehna awm tawh lo tur chu an han suang an han suang tuah a, an tuipui em em mai a, titi tui berah an nei a, an sep rawtui a, an zaipui a, an lampui a, a tak takin an nunah an seng lut a, thu leh hlain an awi a, Hallelujah Amen an pe a ni. An tan hi chuan a va hlimawm teh reng e aw ti rawh u. An len ve lohna leh hmun an neih ve lohna khawtlang leh kohhrana rah beh tlawk tlawk a awm ai chuan Zoram thar hnuaia han Hallelujah Amen te kha chu ti rawh u. An tan chuan chu lo chu belh tur dang a awm chuang lo. An hlimpui a, an lung hi a van awi teh reng em ti rawh u. Lawmpui awm deuh sin an nih lehlamah chuan. A khaikhawmna lo ti ta ila, e kan sawi kha tira kan sawi ang khan e sawi zawh sen a ni lova, hetia vawi khata keina ka rawn sawi zawh sen a ni lova, khang ang khan ni ta phawt sela khaikhawmna tlem a zawng lo ngaithla leh ta ila. Mizo zawlneite thupuan han zir zau hian thleng dik lem lo leh la thleng lo te pawh. an awm ngei a. Chutih rual chuan an sawi tam tak thleng dik a awm a ni tih hi phat rual loh a ni. An puan lawk zinga pawimawh deuh deuh te chu kan rama mingo an lo kal tur thu te, an thusawi ngaihsan a pawimawh tur thu te, ramhuai an tlawm tur thu te, lal ban an nih tur thu te, kan rama hnam thli a tleh tur te, Zoram a buai tur thu te, chu chu thim thuah khatna a nih tur thu te, Zoram khawvar lo thleng tur leh chumi hmaa thim thuah hnihna lo awm phawt tur te, Zoram thar kan chen tur te, khang kha an puan lar zual deuh. Tuna kan han sawi thei mai te chu a ni anga a dang pawh a tam a. Mi thenkhatin zawl nei kan rin theih lohna chhan chu an thusawi thenkhat a thleng dik lo hi a ni a. Zirchian tak tak chuan zawl nei te hi an puan loh hi kan puan tir ve teuh bawk a, mipui pawh hian maw keini kan tet lai mai mai pawh khan Pu Chawngkhupa'n chuti chuan a ti tih kha a tam khawp a, amaherawh chu Pu Chawngkhupa kha han zawt ila ka sawi lo a tih tur kha a tamin ka ring leh hnuhnawh a ni. Tun hnuah hian an sawi loh hi kan sawi tir ve thei khawp mai a lo ni a. Chuvangin zawlnei chungchang kan sawi hma hian an chanchin zir chian phawt a lo tul hle ni tih laia kha a zir chhuah theiin ka hria. Zawlneite thusawi hi an sawi ang diak diak a lak theih a ni lo tih laia kha pawimawh lehin ka hria a, a literal sense a lak theih nih lohna chen a awm. Zawlnei Isaia te meuh pawhin kan tan naupang a lo piang a, fapa pekin kan awm ta an tia an au pap pap mai a, khatia tih khan Lal Isua chu a piang nghal em? A piang nghal lo, Zawlnei Isaia pawn a hmu lo. A hnu kum za tam tak hmah a ngai tho. Kan Mizo zawlnei te thusawi pawh hi chutiang anga lak tur leh hmah la ngai rih te pawh chu a awm ve thei tho ang tih kha ring ta ila an sawi zawng zawng ang ngial ang ana lo lak sak nghal zung zung tum lutuk a kha pumpelh dan te pawh awm sela a tha awm e. Tin, zawlneite thupuana tuna la thleng famkim lo a chu Zofate zalenna, India mi ringlote tel lova Zofatena kan rama ro kan rel hun tur hi a la thleng lo langsar chu a ni a. Mizo awm tawh phawtna Zofate khawvela beiseina thi thei lo chu hei hi a la ni reng a ni. Lehlamah chuan zawlneih te kan han sawiselin a then chuan kan han hmuihzat viau lai hian zawlneih te hi kan lo ring fu mai a tih a lanna chu political party te pawhin an pawl chhinchhiahna symbol atana pastor chhawna inlarna an hmang fur mai hi a ni leh a. Ar a khuang e, ar pa khuang e a han tih te pawh PC a han vung tak tak chuan a dik zia kan hmu a, Varparh neitu khan arsi hnuhnung ber ka ni a a tih chu mnf in an hman an hmang tangkai niin a hmuh theih leh a. Chu arsi chu ka eng ni in ni san ka eng ni in a rawn thlak dawn a ni. Ni a lo eng chhuak ruih mai a, hnam hruai turin mihlim ho chu ni engah chuan kan la mup mup mai a tih chu tuna zpm hian Nih dik tir an tum a, a hma atanga ZNP atang tawh khan tero ni kha chhinchhiah nan an rawn hmang ve leh ta niin a hmuh theih bawk a. Heta tang hian sakhuana hi amah chauh hian a lo lak hran thei reng reng lo va, sakhua khawtlang ramhruaina, politics, then hran theih miah lovin heng ho hi culture thlengin a inphiar zawm chiat a ni tih hi kan hre thei awm e. Chu chu kan zir chhuah atan a pawimawh hlein a lang a. A tawpna tan chuan zawl nei a hi a then chuan kan dah hero a, a then chuan kan dah zero ve thung a. A enga pawh kha lo ni sela kan hriat atana pawimawh nia kan ngaih chu Zawl nei te an awm a, amaherawh chu zawl nei tirtu a kha awm leh a ni. Zawl nei min petu leh zawl nei te rawn tirtu chu Lalpa a ni. Mizo hnam pawh hi kan lo ngui thin a, kawng dik loah te pawh kan lo kal tawh thin a. Min kai tho tur leh kawng dik kan zawh neih, kawng dik kan zawh leh theihna atana. min duhsaka zawlneite rawn au tir thintu chu Lalpa Pathian hi a ni. Zalenna sual lai pawha hnam sipai inngeih lote inngeih thar tir leh thintu chu Pathian bawk a ni a, Thlarau Thianghlimin zawlnei hmangin hna rawn thawk leh thin a ni. Zawlneiin zawlneiin Lalpa hnena kir leh turin min au kan tih hian min autu tak tak zawk chu Lalpa Pathian hi a ni. Chuvangin zawlnei min petu leh zawlnei hmanga kan ram awm dan min hrilh a, kawng dik min kawhhmuhtu Lalpa hi thinlung leh tih tak zetin chibai buk ila, tuna kan kal dan put put ai nasain amah nen inzawmna neih hi tum ila, Lalpa hi i chawimawi ang u tih kha ka thukharna ni sela. Sawiho tur hi kan rawn siam ve ngawt mai a, pathum pali kan hruaitu in thul a tih angin min kaihruai sela, sawiho ngai a tih loh chuan a pawi lo va, sawiho tur a nih chuan heng hi kan chhawp a, tin hemi bakah hian a dang Mizo leh Zawlnei te chungchangah khan sawiho a kha a rem vek a ni, tuna kan la sawi chhuah loh zawng zawng te pawh sawina hun kan nei dawn a ni tih te kha han ngai han hre tai la tha awm e. Sawi ho tur te kan chhawp chhuah te kan chhiar ang e. Pakhatna, Lal Isua hnuah zawlnei dang la awm tho turah kan ngai nge? Zawlnei dang kan ngai tawh lo zawk. Zawlnei hun a liam tawh nge? A la ni mek zawk. A theih chuan pen te pawh khan lo ziak ila. Lal Isua hnuah zawlnei dang la awm tho turah kan ngai nge? Zawlnei dang kan ngai tawh lo zawk. Zawlnei hun a liam tawh nge? Zawlnei hun, tun hi zawlnei hun a la ni mek zawk. Pahnihna, zawlnei tak leh zawlnei der a awm thei angem? Zawlnei tak leh zawlnei der a awm thei angem? A der emaw a tak emaw chu engtin nge kan hriat thei ang? Zawlnei tak leh zawlnei der a awm thei angem? Engtin nge a der emaw a tak emaw chu kan hriat thei ang? Pathumna, Mizorama leilung hausakna hai chhuah rih loa awm nia zawlnei ten an sawi hi kan ring em? Zawlnei ten Mizoram hnuaiah Mizoram hi oil lipui chungah awm a ni ten han ti a. Mizoram hausakna hai chhuah rih loa awm nia zawlnei ten an sawi hi kan ring tak tak em? Oil khurpui hi lo awm tak tak ta se, tun hi hai chhuah hun chu a ni dawn lawm ni? India sorkarina, ringlo sorkarina min awp chhung chuan Lalpan a phal lo tih hi an sawi dan tlangpui a ni a. Amaherawhchu nakinah lo zalen ta ila, tun atanga kum 20 emaw a hnai deuh zawk pawh lo ni ta sela, Nakina laih chhuah chauh tur a nih chuan khawvelin petrol leh oil dangte hi a hmang duh tawh lo emaw a lo ni ang a, hei hi engtia sawi rem tur nge? Mizorama leilung hausakna hai chhuah rih lo a awm zawlneitena an sawi hi kan ring em? Oil khurpui hi awm tak tak ta se, tuna lai chhuak lova nakina kan laih chhuah chauh tur a nih chuan khawvelin oil, petrol leh dangte hi a hmang tawh lo hial emaw a ni ang a, hei hi engtia sawi rem tur nge? Palina, Engvangin nge zawlneite hi kohhrana inhmang tam tak ten kan ngaihsan loh? Engvangin nge zawlneite hi kohhran mi leh a bikin politics a hruaitu ten engvangin nge kan ngaihsan loh khanga kha an ni a. Le tunah chuan kan hruaitu kutah ka pe tawh anga hun tha tak min pek avangin ka lawm e. E, Reverend Mafaka a lawmawm hle mai. Thu bengvar thlak tak tak mai kan ngaithla a, i kha sawi ho tur kha a rawn chhawp chhuak a, tin chumi hmain hun chet takah kha lehkha zir lai ni chungin paper tha tak i rawn buatsaih thei a, hun tam tak i seng a, lawmman a inpek theih kha ni mang bawk si lo va, i erawh chu Pathian ram tana i contribution a ropui em em a, Pathianin a let tam takin mal a sawm ang che tih hi i tana ka chah duh che a ni a. Le Zawhna kha sawi ho tur kha rawn siam a, hei pakhatna hian Lal Isua hnuah zawlnei hun a liam tawh nge? Tun hi zawlnei hun a la ni zel zawk. Zawlnei dang kan la mamawh em tih hi khawvel Kristianna theology ah pawh debate ropui tak a ni a. Zawlnei hun a liam tawh, Apostle te ho hun pawh a liam tawh e. Zawlnei kan mamawh tawh lo ve ti pawl hian a awm a, a tan chhan fel tak an nei a. Chutih rual chuan zawlnei kha hi la tawp lo ve. Thuthlung tharah pawh hian zawlnei an awm a ni tih hi than chhan mumal tak nei hian awm bawk a. Korin thawn khat bung 12 chang 10 chho a, kan chhiar vek lai ka keu sa. Midang hnenah thil mak tih theihna te pek a ni a, midang hnenah thu hril theihna te pek a ni a tia helai thu hril theihna tih hi sap tawng Bible ah chuan prophecy, prophetic kan tih chi kha a ni a. Chu chu Kohhran enkawlna pawh hian pastor te, deacon tin prophet tih te a lo awm chho ta zel a ni thuthlung tharah hian. Chuvang chuan kha mi zawlni tlak hi tawp em? Zawlni tlak hi a lo awm reng nge ni a, a lo tawp tawh tih te pawh kha an sawi ho thei tur te pawh ngai ta ila. In sawi ho teh ngu le. Aw. Bul rawn tlem turin pi Hnuni kha awm a hei AICF a kan principal thin kha pi Hnuni kan sawm ngawt mai te kan in Resource person ina a presentation kha a tha hle bengvar thlak hle tih kha kan sawi hmasa duh a. Ka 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 hriat loh kha a tam khawp mai a Mizo Zawlnei te a rawn sawi chhuah ho kha a ngaihthlak nawm khawp mai tih kha kan sawi hmasa duh a, interesting deuh deuh mai thil tin a lak khawm dan leh a han khai khawm dan te pawh kha tuna sawi ho tura rawn tih kha Mizo te hian zawlnei te Zawlnei te hi kan la kan la mamawh em? Thuthlung hlui zawlnei, thuthlung thar zawlnei kha kha a tawp na ni tawh em? Eng nge ni thei em tih te kha chu a history ah hianin Old Testament, New Testament leh tun age thleng pawh hianin zawlnei hi chu an awm chho ve reng a, an awm zel ang tih hi ka ring a. A dik leh a dik lo fiahna erawh hi chu sawi theih pawh kan niin ka hre lova, thuthlung hlui hunah te pawh khanin a der leh a tak kha an awm an infin reng a, false prophet, true prophets tih te pawh a thuthlung hluiah te pawh khan kan zir nasa ti mai ang. Amaherawhchu Zawlnei der te pawh khan zawlnei der an inti lem chuang lo va, tunlai thleng pawh hianin ih khang zawlnei an lo Mizorama lo chhuak tawh ho zawng zawng te kha a tak an thusawi dik tak tak te kha a awm a, tute nge dik a tute nge dik lo, tute nge der tute nge der lo tih pawh Ih hun hian a fiah mai turah kan ngai a, ih hriatthiam a harsa khawp mai a, zawlnei kan la mamawh em tihna te kha chuanin a dik chiah chuan zawlnei hi chu Pathianin a a koh chhuah vei nei ti mai ang, thuthlung hlui hun atang tawh khan ih duh se duh lo se la anmahni ah khan tirh chhuahna koh luihna a awm zawlnei te pawh kha Amos te pawh khanin The lion has roared, who will but prophesy? Koh a nih dan te, a hnar theih lo zia te pawh kha a rawn sawi a. Jeremia pawn nu pum chhung atanga ruat a nih tawh te pawh tiang khan a rawn sawi a. I zawlnei te hi chu i enge kan enge khawtlangin a mamawh leh khawtlang dinhmun a zir hian Ih, enge koh an nihna hi an rawn puang chhuak a, an rawn chhuak mai zel a. Awi loh ringawt chi pawh hi an niin ka hre lo va, eh, an thil tih leh hun lo kal zelin a, a thlen enge ni, a thlen dik dan atang te pawh hian a test theihin a rinawm a. Keimahni hi chuanin ani hi a dik a, ani hi a dik lo tih ang chi a kawk tur pawh comment vak tur pawh kan nih hian ka hre lo, keimah tak pawh hian ka comment thiam lo va, amaherawhchu Lalpan ih zawlnei a koh a te hi mak deuhin an duh dan pawh ni lem chuang lovin An mahni ah hian burden vei hi a dah ve tlat a ni. Burden hi a dah a, khami burden a dahna atang khanin an an rawn sawi chhuak a, an rawn puang chhuak ta thin a. Tin, zawlnei reng reng hi success oriented hi an ni vek chuang lo va. Eighth century BC prophets leh an hnua mite pawh khan thute kha an rawn sawi a, amaherawhchu an thusawi zawng zawnga kha a hlawhtling vek chuang lo, hlawhtling dawn vanga puang an ni lo va, anmahnia turtu leh kotu a awm avanga puang kha niin a lang deuh ber a. Chuvang chuanin vawiin thleng pawh hianin Kan society in a mamawh chuan zawlnei hi tunai tam zawk pawh hi an lo chhuak ang. Zawlnei, Lalpa zawl, mi mite kha tirah zawlnei pawh in ti lo. Mahse langin a hun a zir hianin Lalpa zawlnei ka ni. A inthlahrung ve lutuk a tirah te chuan zah pawh pawh a zak ve a ni tih te a sawi a, min an pawm dawn lo a ni tih te pawh a sawi ve tho a. Hetia personal taka ti tihna chuan Amar chu amah pawh khan turtu a lo awm ta. Chutiangin a hma tuna khawvela a lo awm tawh lo, kan zinga lo awm tawh lo tam tak te pawh kha khatiang kha an niin a lang a. Chuvang chuanin i kan context hian zawlnei hi a ko chhuak a ni ang tih hi a rinawm a. Amosa te hunah pawh khan an context ah khan social justice te a lo awm lo ta, justice puan ngai a ti khami khanin a rawn ko chhuak niin a lang a. E chutiangin religious faithlessness tih ang chi Hosea te lo chhuah chhan te pawh kha khatiang te pawh kha a ni kha chuanin social justice tih lai khan Pathian an hriat lohna leh Pathian an tlansanna, an uiresanna, sakhaw dang nena an chawhchawrawi, syncretism kan tih ang chi kha, khami kha i a vei em em a. Chuvang chuanin hmangaihna zawlnei, Pathian hmangaihna zawlnei tih kha a ni hial pakhat erawh chu Prophet of Social Justice tih kha an ni hlawm a. Chuvang chuan vawiin pawh hian zawlnei chu kan la kan la ko chhuak dawn chauh mai thei a ni. Kan khawtlang khawsak dan a zir hian kan society hi hei covid 19 kan han nei a, covid 19 kan han tuar a, a dik chiah chuan han sawi tai langin keini tak ngial pawh hianin kan hmuh theih ah hianin Covid 19 na kan an inkhawm thei lo hei chawlhni Sunday vawi 46 kan inkhawm lo thla 11 kan inkhawm lo a chawlhni vawi 40 vawi 46 kan inkhawm lo a mahse i Pastor te kohhran upa ah rawngbawltu, full time rawngbawltu te ti tawp mai teng. Engzat hian nge inkhawm loh hi a hrehawm tia inkhawm chak hi tih te hi ka ngaihtuah thin a. Hemi covid 19 chhung pawh hianin pastor ten pulpit ah thu sawina tur an nei tawh lo va, rawngbawltu evangelist ten an nei tawh lo va, keini pawh intiamin Tiang khanin amaherawhchu Pathian thu veina, mihring veina ti mai ang, Pathian hmangaihna leh burden nei hi rawngbawltu engzat nge awm tih hi question rinna kan faith, kan faith fiahna hun tha tak ni te pawhin ka hria a. Zing tawngtai pawh hi pastor in an peih lo reng reng. Ka ka tawngtai zing tawngtaina ka kalna hmun apiangah ka zinna te zing tawngtai hi ka kal ve zia. Biakin bulah pastor quarter a awm a mahse biakin an rawn inkhawm lo ka kal tawhna chuan an rawn inkhawm pei lo reng reng. Eng pastor nge kan nih tih hi ka ngaihtuah thin a ni khang te kha. A vei te chu an lo awm mai thei. Vawiin hian pastor tam deuh sela ka duh khawp mai ngaithlatute zingah hian. A dik chiah chuanin zing tawngtai inkhawm hi i kan inkhawm theih chu Sunday vawi 46 ah hian nitin kan inkhawm thei a, lockdown lai pawhin keini chu kan inkhawm tluan par a ni. Hei Salem kohhranah kan lawi a, kan inkhawm tluan par a. E police te kawnah an duty a, kan kal tlang zel a, army te pawh an lo duty a, inchhawkin a changin hemi task force member te pawh mahse kan inkhawm engtin mah chuan min ti lova, thingpui te kan pe a, an lawm ve viau bawk a, zing thingpui te kan han pe pah thin a kal pah te hian ka han sawi tuma chu i mi tam tak lockdown avangin zing tawngtai pawh biakin pawh kan khar. Mahse khatah khatiangah khanin inkhawm kan chak em em ang tih ka ring. Khatiang kha kan chak tawh lo a ni. Pastor ten Pathian hi kan hmangaih tawh na ngei mawle. Kan ritual tih theih loh ah chuanin ih kan ti lo mai vek dawn em ni? House visit te pawh kan peih lo maw? Eh mi tanpui ngai te pawh kan peih lo. Khatiang ang chi khanin ih zawl nei te rawn ko chhuak thin a ni. Maw zawlnei chhuak context thei pakhat ka rawn sawi ni chu. Chuvang chuanin Kristian tam tak chuan kan thakchhiat chhuan lamah eh loan na nia lam nge kan inkhawm ang te kan ti. Mahse duh chuan a inkhawm theih tho a ni. Chuvang chuanin zawlnei te reng reng hi khatiang ang context karah khan ih ko chhuak koh chhuahna an lo dawng thin a ni tih hi ih ka Ka hmuh dan a ni a, chuvang chuanin Pathian rawngbawltute pawh hianin kan hlawhah hian kan lungawi tawk a, a thawh tak takah hianin ih kan vei lo ni te pawh hian a lang thin a ni. Chu chu a pawi hi ka ti em em a, vawiiniah hian zawlnei tam zawk te pawh hi an lo chhuak lovang kan ti thei lo reng reng a ni. Amaherawhchu chu kohchhuah an nih dan tak erawh chu thu dang ni se langin khatiang kan context te khanin Zawlnei te hi a ko chhuak thin a ni tih kha hre ta ila tih kha zawlnei dang kan la mamawh em? Kan mamawh zel ang kan dinhmun kan awm danin a zir loh chuan kan society leh kan context hian Pathian kan kan hriat loh a Pathian kan ngaih loh chuan biakin inkhawm te hi kan chak tawh lo reng reng ni te hian a lang a ni. Tukin zingah kei thusawi hmasa ber Puah ka tanga pulpit atangin vawiin an sam ziak tu angin Pathian kan ngai em? Lalpa biak in hung chhung hi kan ngai ve em? Pathian biak loh hi hreawm kan ti em? Tam tak chuan inkhawm loh hi nuam kan tih tawh zawk hian a lang a ni tih kha khatiang kha zawlnei ko chhuak tu ni ten a lang a ni. Zawlnei der leh tak hriat hran theihna hi chu E a criteria kan hre lo, an thupuan atangin Lal Isua'n an rah ah in hre mai ang a tih kha, khatiang dik leh dik lo atang te pawh khan kan hre ve thei bawk a ni tih kha ti mai se lang. A dang pathumna leh palina hi chu umm in in sawiah khan dah tawh mai ang, ka sawi rei lutuk bik ang tih chu chuan kan tawp mai ange. He lam atangin tlem a zawng kan lo thawh ve ang aw. Aw, Reverend lo tling chhuak a. Inrawlh ve deuh sek thin ila a ni mai awm e. Nia kha kan mithiamin Doctor Hnunin a rawn sawi a, an sawi belh teh chiam tur pawh a awm emawn le tih tur khawpin a rawn sawi tha lawmawm khawp mai a. Kan sawi ve leh duah chu a rawn thlawp pah khan Isua hnuah zawlnei hun a liam tawh nge tun hi zawlnei hun a la ni zel zawk tih laia hi chu awltea chhan thei niin ka hria an ngaihthlak tawh ang khan Thuthlung tharah hianin zawlnei hun a liam thu emaw a tawp thu emaw sawi a awm lova, a la kal zel thu erawh chu hmun hrang hrangah kan hmu a. Ringtute hnena rawngbawlna thil pek a sawiah te, tin a nihna ang zawng te pawhin thenkhat zawlneiah te tih te khatiang hrang hrang kha awm a, tin a tak taka rawngbawlnaah te pawh khan ani chu zawlnei a ni a tih te kha a la ni zel a, Kohhran ho zingah khan rawng an la bawl zel a. Tin, zawlnei dang kan la mamawh em tih pawh hi tuna kan ngaihthlak tawh ang bawk khan kan mamawh zel dawn a, a chhan chu thuthlung hlui atang khan sawi ta ila, thuthlung hluiah khan Rawngbawlna kha thuang hnih deuh hlekin a kal thinin a lang a, pakhat chu puithiam rawngbawlna kha a nia, puithiam ho an awm a, pakhat leh chu zawlnei ho kha an awm a. Puithiam ho chuanin mipui aiawhin, mihring aiawhin Pathian an be thin a ni. Pathian be pawptu. Mihring aiawha dinsaktu kha an ni a. Zawlnei ho erawh chu Pathian aiawha mihring betu an ni ve thung a. Pathian hnen atanga thu lo thleng kha mihring hnenah an puang thin a ni. Chu chu zawlnei rawngbawlna a nih miau avangin tun hunah pawh hian Bible te kan nei tawh chung hian Pathian hnen atanga thu lo thleng mihring hnena puangtu hi kan awm zel a la ngai a. Bible te pawh han sawi a han hrilhfiah a, mipui hnena awmze nei a puang tur kha kan awm zel a ngai a, chuvang chuan zawlnei kha la relevant em em a kan la mamawh zel dawn bawk a ni. Tin, kan ngaihthlak ang khan chumi phung hrim hrim piah lamah ram leh hnam kalphung a zira mamawh leh zual hun te pawh kha a awm zel thei dawn te pawh a ni ang a. Chutiang chu a ni. Kan sawi kan ngaih pawimawh deuh pakhata chu sawi ho tur pahnihna ah hianin zawlnei tak leh zawlnei der engtin nge kan hriat hran thei ang tih hi a hriat hran nghal vek phei hi chu thil har tak a ni a. Hriat hranna awlsam ber tur pakhat chu an thupuan, an thu hrilh lawk a thlen dik leh dik lo a zir te pawh hian a ni ang a. Chutiang chu a nih avangin a lo thlen hma loh kha chuan A dik a ni tih kha a hriat mai si lo va. Tin, a thleng dik lo ngei a ni tih kan hriat hma kha chuan a dik lo a ni tih lo puan ngawt theih pawh kha a ni bik bawk lo va. Chu chu a tehna pawimawh tak pakhat a ni ang a. Tin, a tehna dang pawimawh leh em em a chu tun huna mite chauh ni lovin thuthlung hlui huna zawlneite ah pawh khan tehna tha tak chu zawlnei der ho chuan Pathian thu aiin a hun lai sawrkar tih lawm kha an tum fo thin a ni. Lal te thu te kha an lal te tih lawma tlak tur kha an tum thin a, chu chu zawlnei der ho tikhanin Zawlnei der ho chuanin Pathianin sawi tura a tih ai mah khan lal lawm zawng sawi te kha an duh thin a, ka kha zawlnei der an nihna lan fona pakhat a ni. Vawiinah pawh hianin sorkar thu chauh ni lovin hei mahni lawina denomination nei thliah thliah te kan lo ni ta a tunlai khawvelah. Kohhranah hruaitute, committee te rorelna te lo awm ta a. Bible atanga kan conviction, Pathian nena kan inkara thu chiang dinpuitu nge kan nih a, Kohhran mipui tih lawm tuma rawngbâwl hrim hrim nge kan nih tih te pawh mahnia in en ngam a pawimawh khawpin ka hria a. Chu chu a ni. Tin, a zawlnei nihna hrim hrim thuah khanin kan belh ve leh ṭalh duh chu Zawlnei kan han tih hian kan resource person pawh khan a rawn sawi tho va tir lamah khan thil lo thleng tur lo sawi lawk theitu tihna ringawt hi a ni lova, a hun laia thil awm dan ram leh hnam hruai diktu ni tura Pathian thu puangtu nihna kha thuthlung hlui zawlnei rawngbawlnaah khan a lian zawk fe a ni. Hun lo kal tura thil lo thleng tur sawi lawk kha chu tlem te chauh a ni zawk a an rawngbawlnaah khan. Chuvangin vawiinah pawh hian zawlnei rawngbawlna a role pui ber chu Pathian hnen atanga thu tak lo thleng mipui hnena puan hi a ni. Sim rawh u tih te, insiam that kan ngai kan kohhran chuti khati han tih ang te, mimal nun te leh khawtlang nun te pawh Khatiang zawnga veitu leh puangtu, autu kha zawlnei kan awm a ngai thin a, chu chu prophetic role kan tih kha a ni a. A awmzia takah chuan pastor zawng zawng hi zawlnei kan ni tur a ni a, Pathian rawngbawltu zawng zawng hi zawlnei kan ni tur a ni. Nakumah enge lo thleng dawn tih kha kan sawi lawk vek kher lo vang. Amaherawh chu tun hunah hian kan ram hi hetiang hian kan kal a, hei hi a tha lo ve. Lalpa duh zawngin i insiam tha ang u. Kan politics te pawh chutiang khatiangin insiam that a ngai a ni tia Pathian thu kan puan khan prophetic role kan play a, zawlnei kan nih ngam a ngai a ni tih kha kan sawi a nih chu. Sawi zel ang midang te pawhin. Kan te te kan sawi ve dawn aw. Aw Pungur te kan secretary. A lawm khawp mai kha ngaihnawm miah miah tak a ni Puma faka kan beisei ang ngeiin leh kan beisei aia tha leh bengvat thlakin thu min hrilh kha ropui hle in ka hria. Hei Zain phei chu. Engemaw signal tha lo vanga chhuak neuh neuh ten hian mi za hi kan hall a participant hrim hrim hi mi za kan chuang a, a lawmawm khawp mai a, kan tih kan kal that ber kan tel that ber tum pawh a ni hial a ni. Kha kha lawmthu kan sawi tel duh bawk a. Tichuan hei kan tam laiin kan sawi leh lawk nga Sunday leh next Sunday ah hian Sakawlh leh Mizo Kristian te tih kha kan han khel leh dawn e, hei pawh hi ngaihnawm tak leh sawi tur tam tak tur kha a ni bawk a. Rev. Lalrohlua Pachuau, AICS a Assistant Professor in min han hrilh hre leh dawn a nia, ngaihnawm deuh tur kha a ni a. Hei next ah hian Gender issue te pawh tih chho zel kan tum a, Zaina lo tel te hi kha kan hre pawh tawh bawk a, tel zel turin kan han sawm nghal bawk a ni tih kha thu hmangin kan sawi duh a. Hei kei hi independent ring em em mai hi ka nia, tunhma khan Sanghnih Sawmbawr velah khan Mizo nationalism discussion kan ti a, kan thian ho te tikhan chanchinbu lama thawk te, sawrkhar lama thawk te ka tiang sumdawng te mi chi hrang hrang thalai rual la upa vak si lo ho rual hi Baptist House Savage Hall ah te, MZP Office ah te, yma Central Chanmar yma Hall hian Zoram Nationalism Discussion Programme hi kan nei kan sawi ho thin a, chungah pawh chuan Mizoram hi kan thlirna kan vision chu engtik nge maw chuan rorelna pakhat ah mahnia ro inrelin kan la awm dawn ni tih kha kan tuipui em em kha nia chu chu engtik ah emaw hi chuan la thleng turah hian kei hi chuan ka la dah tlat ni tih kha kan sawi tel duh a, kan ram hi mahnia ro inrelna hi kan la ni ngei ang tih hi ka ring tlat a. Tin, pakhatna sawi ang khan zawl nei hi kan la mamawh zel hei kan la nei zel dawn a, kan sawi ang khan kan ram dinhmun te puanga ih beiseina min pe tu ni zel thuthlung hlui hun atang tawh khan zawl nei te khan beiseina an pe zel kha khan ah mi kha ti chak zel a, thuthlung thar kohhran tiak tirah te pawh khan ni tho ta kha tih ang khan beiseina Lalisua lo kal lehna tur te leh thil hrang hrang an puan lawk te khan leh ih hetah Lal thar lo piang tur han tih te, sawrkhar eng nge lal thar Kaisara kan resource person in sawi anga lalna ram Pathian ram thar lo piang tur ang chi te ti khan an sawi khan mite khan beiseina an nei kha kha an ti chak mi ti chak tu kha ni zel a. Chutiang bawkin keini ah pawh hian hetah Pastor Chhawna te leh a mi hrang hrang Saikhuma te hun atang ti khan kan ram hma lam pang eng turah khan an puang chho zel khan Min ti tha tho a, min ti nung a, min ti chak a khatiang kha a ni zel a, tunah pawh hian an sawi ang khan tih dik tum khan kan intlar thup mai hi ni mai a, politics ah phei chuan a nih leh zual a, a tih dik a symbol ringawt ah pawh khan tih dik tum khan tikhan kan in chu sup sup kha ni mai a, chu chuan beiseina party ah te hei politics ah te pawh khan beiseina thar tam tak kha pe a, chu chuan political party tam tak pawh hi Kha zawlneite thupuan hmang avang khan tikhan an inti nung thar a, an inti chak thar zel tih kha kan sawi tel duh bawk a. Chutih rual chuan zawlneite thupuan reng reng hi lo tih dik tum hi a fuh vak lo va, tih dik tum han ti dik hi an vang viau mahsela zawlneite thupuan a dikna hi chu kan hawi kir leh chiah thil history kan ti dawn nge kan thil kal tawh kan han En let leh chiah khan zawlneite thupuan dik leh dik lo kha chu a lo lang thin a, ti dik tum ang chi, Lal Isua pian tir tum tih ang Heroda te lal hmanlai lal leh mi neilung te kha lal thar lo pianna tur tan a inbuatsaih a, mahse a tlawlh vek ang deuh kha a ni a. Keini ah pawh hian a politics a ni emaw, a kohhran a ni emaw, hemi kan ram kal chho reng rengah hian kha zawlneite thupuan lo awm tawh kha tih dik tum lampang hi chu lo va, mahsela engtin maw hian a rawn thleng dik thut thut, a rawn thleng dik chu chu a rawn thlen lai pawh khan kan hrethiam chuang lo, mahsela kan han en leh chiah khan tikhan a lo thleng dik a ni tih kha kan hmu zel ni hian a lang a, chulai chu kan sawi tel duh bawk a. Tin, zawlnei der leh der lo chungchang hriatna awl deuh hi chu awlsam deuh chu inthlan dawn a puang thin ho hi a nia, inthlan dawn hian chumi te chuan chak dawn chak dawn lo tih hi ah Huai deuh deuh hian puanga inthlan kha a hnai vai se, rei lo te kan inthlang ti khan a puang dik leh dik lo kha chu kan hre vat zel mai a, hengah hian zawlnei der leh der lo te hi chu hriat awl viau ka hria chu chu kan sawi tel duh bawk a. Tin hei Pu Lianhmingthanga khan a sawi thin a. Eng ang pawhin rawn en sila kan ram leilung hausakna hi hai chhuah rawn tum mahse an la hmu dawn lo a ni tih kha a sawi thin a, ani kha khatiang lampang hemi zawn nei Saikhuma inlarna tuipui em em kha nia tunah pawhin hei thlanah khan a riah chilh a, an awm chilh a khatiang kha a nia. Zain te pawh hi rawn tel ve ta che ka tia mahse tlawhtu khan awm reng avang khan ani pawh hi lo tel hman lo a a ni maithei a. An ni zawlnei khami an sawi tam takah chuan tunah hian India sorkar hian nasa takin zawngin bei mahsela kan ram leilung hausakna hi an la hmu chhuak dawn lo tih kha ni tlat mai a. Hei Reliance kan tih te leh Hindustan Petroleum ang ho te tikhan mi hrang hrang te an rawn kal a tiang khan hetah Sumsui bulah te, Serchhip bulah te, Keifang te khan an han ti thin a, mahsela La hlawhtling thei tlat lo ni, heng te pawh hi mak ve deuh kha a ni a, kan independent a, chumi kan nih hunah kan keimahnin a kan pum bilh thei hunah chauh hian heng hi kan hmu dawn ni tih kha an sawi thin a, a dik emaw ni dawn a ni. Sawlai lawk sum Sui bul te pawh an han ti viau a, an inchhawp viau a tikhan an hmu zo lova, beidawngin haw leh ta kha ni ka ti kha a ni tlat mai a. Ka vang chuan kan ram hi chuan a tha zawng hian engemaw tak hi chu kan la hmachhawn dawn ni te pawhin a lang a, chu chu kan sawi tel duang a, inawm viau a hei mi hrang hrang in rawn tel a lawng kan ti a tikhan kan han insawm thin te pawh thian te leh mi dang dang te pawh in rawn tel a, invai chungah khan lawmthu kan sawi nghal bawk. Tin Puma faka kha a tawpah khan wind up leh tur kha nia kha kha Nakinah kan vai a tawp lamah khan eng emaw tawp han kharna te khan kan sawi ho atanga sawi duh i nei ang chi te kha sawina hun kha i nei leh dawn ni te kha kan sawi tel leh duh bawk a ni e, ka lawm e. Umm, e han sawi zel ula. Aw hello, in hre thei maw? Aw, hre thei e. Aw, kei hi englo Bangalore lampanga lehkha zir ka ni a, Mahse hei zoom eng loah hianin min link min rawn thawn a, kha ti ti tur kan nei kha ka rawn sawi zung zung ang a. A hmasa in kha zawl nei hun siam a ka nia. Aw. Chu chu a hmasa in zawl nei hun hi a la ni zel zawk em tih te, zawl nei dang kan la mamawh em tih te kha Bible chang atangin Efesi bungli chang 11 leh chang 12 kha lo en ul ang. Khatah khanin Fivefold Ministry tih kha a awm a. Fivefold Ministry ah chuanin Prophets te, Evangelists te, Pastor te, Teacher te, Apostle te an awm a ni. Khatah khanin an an dinhmun theuh kha Kohhran enkawl na atana ruat a ni a, Paulan a hemi a Efesi khua atana a ziah ah hianin. Chutah chuanin an dinhmun kha a hrang theuh mai a ni. Pastor te, Evangelist, hei prophets te apostle te kha chu chu kan la mamawh em tih kha chu ka hanin a chhang chiang viau in ka hria chuanin a palina hi kohhran kohhran a in hmang tam tak ten kan ngaihsan loh na chhan hi zawlnei hi Isua ngei pawh nena Luka bungli a chang 24 a a lo sawi tak ang khanin Zawlnei hi chu mahni khaw lama miin an lawm ngai lo a, chuvang chuanin keini hun en emaw khawi ram danga zawlnei te pawh hi an mahni rama mite hian in lawm hi an hlawh ngai lo hrim hrim a, chuvang chuanin Mizorama kan zawlnei te pawh hian in lawm an hlawh loh hi eng nge mak tih hran pa tur a ni chuang lo a, Isua ngeiin Elija hun tah hian a rawn sawi a, Elija pawh kha tuman an lawm lo a nih a hun lai khanin Zawlnei Isaiah te pawh tuman an lawm lo a hun laiin keimahni tuna kan hunah pawh hianin ah enge Zawlnei mi mi pawh a rawn chhuak a, midang pawh hi enge an rawn la chhuak zel mai thei hun hnuhnung a nih phei chuanin a rawn la chhuak zel ang. Tah chuak tak chuanin enge a der leh der lo kan hriat than theih dan tur kha simna thu an rawn puang nge enge Isua an chawimawi em, Thlarau Thianghlim an chawimawi em? Khatiang ang kha Bible thu nen ve kha kan en mil thin loh chuanin a der leh der lo kha chu an ra atang khanin hriat hran theih mai a niin ka hria. Kha zawng kha ni se a dang hi chu midang sawi kha tha hlawm tawh viau a ka rawn ring chhunzawm mai nge. Sawi tha khawp mai. Aw hruaitu ka nih ang ni lovin member tel ve ka ni ang a sawi ve duh ka nei a kan sawi lawk ang a. Pakhatna ah hian zawlnei hun hi liam tawh nge zawlnei hian la awm zel tih ah hi chuan zawlnei hun hi chu a la liam lo va. Amaherawhchu an hi chu a dang tawh a ni tih hi kei ka pawm a. England in lal an la nei reng a, hman atang pawhin vawiin thlengin lal an nei a. Hmanlaia England lal in a role play leh vawiin England lal in a role play hi chu a in ang chiah tawh lo va ni. Chuvang chuan zawn chu an la awm a, amah chu an role erawh hi chu a dang deuh tawh a ni. Tin, i ngaihtuahna ti thui deuh pakhat chu zawn nei pawm tawh lo hovin an sawi fo i chu Pentecost nia Isuan mi zawng eniang Pentecost nia mi zawng zawng chunga ka thlarau ka leng a tih zawn neina rawn sawi kha a rawn thleng ta a. Chuvang zawk khan a role an play dan an zir khan chu chu a dik thei dan awmin a lang a ni. Pahnihna chuan pahnihna hi zawn nei tak leh zawn nei ber engtin kan hriat thei ang. Thuthlung luiah chuan zawn nei ber chu an thupuan a dik loh chuan zawn nei ber an ni ang a, chu ho chu tihhlum tur a ti a. Erawh chu thuthlung tharah erawh chuan khawngaihna rorelin kan awm tawh a, zawn nei tak leh zawn nei ber kan hriat theihna tur kha a rinchawtah chauh khan kan base hi chuan a dik thei dawn tawh lo va, a chhan chu Nostradamus-a te pawn thil an puang lawk teuh a, a dik teuh mai a, mahsela Pathian hriattir a ni kher lo. Hindu ho pawn thupuan an nei ve thin a, thuhrilh lawk an nei ve thin a, a dik teuh a, Buddhist ah te pawh an ni a. Chuvang chuan a result ringawt atanga kan en hi chuan zawn nei der leh tak hi a hriat a harsa a. Tunlai Mizoram ah pawh hian a result ringawt en hi kan tam em em mai a, a result a rawn dik chuan kan awih deuh thup hian a lang a. Thuthlung thar mite chuan Bible bu pumpui nen hian an thupuan a inmilem. Kalvari tlang message, Kalvari tlang cross thu nen hian an thupuan kha nen a inzawm em? Inkal a nei em? Tin, Thlarau Thianghlim hruaia Thlarau Thianghlim tanpuina atanga Thlarau Thianghlimina a chawimawi tum Isua Krista thu nen inmil a nei em tih hi kan en tel a pawimawhin ka hria a. Chu chu a vai vai chuan a sawi vek tih nge sawi vekna hun a awm lo va. Tin, pathumnaah hian Zoram hausakna hai chhuak rih lo va, Zawlnite an sawi hi kan awi tak tak em tih hi nia tih hriatthiam a har ang reng khawp mai a. Pachhunga University-a Geography Department-a an Assistant Professor Robinson a ni a. Mahnia ka zawt a, hei oil khur, oil an lai chhuak tih te hi an lai chhuak thei lo tak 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 lo tih te hi enge i hre chiang em ka ti a. A, ka buaipui em em vak lo a, amaherawh chu nak ve deuh chu a ti a. Hetia computer-a degree nen an teh thlap a, an han laih hian Khami a laitu, a drilling machine kan ti dawn em niang, a laitu hi a kal kawi zel a an ti a, a level dik takah khan a lai thei lo, lung kha a chang lutuk a, kha khanin a ti kawi zel a, a ti a, mak ka ti ang reng khawp mai a, Mizoramah lung chang tak kan neih awm hi lang si lo a, chulai kara a laihna a kal kawi zel kha chu ngaihtuahna ti thui ve reng viau a, tin laihchhuah theih loh a ni e, ih heng tunlai Zoram thar buaipui ho in an puan hi dik thei ang em ka ti a, ka hrethiam lo. Tin hemi sumdawnna vek hi ni a, oil ai chhuaktute pawh hian an hralh leh tur a ni a, chuvang chuan an hralh lehna turah khan negotiation kan hriat lovin an lo nei thei a, kha vang khan an la zo hmuh duh loh te pawh hi thil awm ve thei tho bawk a ni a, a ti a chu chu nge Pathian thu a la pang zawng pawh ni lovin kha kha thil awm ve thei pawh ni engkim hi sumdawnna hi a ni vek mai a, chu chu hriatthiam a harsa a, tin kan hruaituin a sawi ang khan Nakinah chuan hian laichhuak te ila hman hun awm awm tawh dawn em ni tih kha chu ka hrethiam lo le. Kha kha chu ka la chhut chiah lo va. Kan leichhe hunah chuan Pathian in rem tih zawng a nih chuan a hmanna hun awm ngei tur a ngai ta ila. Tin, engvangin nge zawlnei hi kohhranna inhmang ten kan ngaihsan loh tih hi chuan tlangpuiin tuna kan Pu Mafaka, Rev. Mafaka pawh khan a rawn sawi ber kha chu nia ka hriat chu. A zawl nei hrim hrim ai maiin zawl nei te chuan thil chhia an vei thin. Pathian thu anga thil kal lo hi an vei thin a, ram te an vei a, ih khawtlang dik lohna te an vei a, kohhran kal dik lohna te pawh an vei a. Keini ram Mizoram bik en ta ila Mizoramah chuan ih kan zawl nei te ho hian kohhran hi an rawn va kheng lutuk enge kohhran hian va sawi lutuk ngai lo va, ram kal dan tur an sawi deuh avang hian politician te ho hian an tuipui mah zawk em aw tih theih hi ni avang hian kan ngaisang lo ni te hian a lang a. Tin, ih kan kohhran kalphung a dik lo deuh hi chu Kan revivalist kan tih te, kan speaker te ho hian an puang enge an sawi nasat vang te pawh hi ni mai thei a, chu chu ka hre lo keimah ngaihdan a ni. Chuvang chu kan ngaisang lo deuh te pawh hi ni mai thei bawkin a lang a ni. Tichuan ka kaikhawmna chu thuthlung thar an rawn a zawk hi kan hriat chian ngai ka hria a. Tin, Rob Sanderson a sawi ka duh deuh chu a tha ka tih em em chu thuthlung thar a zawn nei te hi chuan Hemi predicting kan tih thil lo thleng ber va va sawi lawk a, va hrilh lawk chiah maiin Bible en chuan mi nun tichaktu edifying mi enge ringtu nun va edify va chawi nun enge va tih nun te va tih chaka hi thuthlung thara zawl leh te ho chuan an hna a ni tawh thin a ni a ti a, a dik viau in ka hria a. Mahni hming ka hre tawh lo a, mi mi pakhatin a sawi ah chuan thuthlung hlui zawl leh te chuan thil an guarantee thin a, thuthlung thar zawl leh te chuan potential an pe a ni a ti bawk a. Chuvang chuan an thil hrilh lawk leh lawk loh i thlen dik leh dik loh kha chu thawhhranah lo dah ta ila, a pawimawh berah chuan ringtu nuna ti chak em? Krista min hnaih tir em? Chanchin tha nen a inmil em tih hi kei kan thlirna zel tur nia ka ngai a ni. Tichuan, Zoram thar independent te pawh chu awm ang, awm thei ang. Amaherawhchu chu a pawimawh berah chuan chanchin tha Ih, he Pathian Lalram chanchin tha Isua Kristana a rawn puan ang hi, hei kan puanpui a pawimawh viauin ka hria, chu chu kan ngaihsak tel pawh pawimawhin ka hria a. Group thenkhatah chu ka hnial zauh zauh thin a, a thar ringawt hi kan buaipui anga a dawt leh chiah chanchin tha kan hre lam tih hi chu kan la buaipui, kan tuipui pha lo a ni tih ka fiam thu thin a. Khatin deuh khanin enge purpose tlai tak kha kan hmuh fiah ngai ka hria. Chumi ni loh chuan ah Enge duhamna tih duhamna tih hlawhtlinna kha a ang thei dawnin a lang a, chuvang chuan heng kan zawl nei ho pawh hi an role atang zawk hian kan en thiam pawhin ka hria. Tin, a tawp tak tak nan heng zawl nei kan tih te heng ho pawh engpawh lo ni ta sela. 60% hi chu tu sawi ve awk 60% hi a dik tur ang ngaih tur an ti ni. An dik vek bik lo ve. Te pawh an ti he an sawi hi a dik dik in a chhan chu mihring in a puang tlat a mihring rilru hi tel hi tam ve khawp mai an ti a. Chuvang chuan mihring rilru atanga an sawi kha mi dik vak lo te pawh enge i kha kha a lo awm ve thei a, a dik lo deuh chu an sawi chhuah duh tawk thiam lo te pawh kha a lo awm ve thei bawk a ni an ti a ni. Tih ho kha Kan sawi ve duh a ni. Sawi duh dang kan la awm em aw? Gabriel Kunga ka nia Rengvut atangin hei darkar 30 tha sorkarin sorkarin thlak kan tih chu sipaiin internet leh phone line min han khar sak vek hnuah kan online leh thei ta a ka rawn tel thei leh hlauh hi ka lawm em em a ni. An hawn sak leh tawh che u mi? Aw min han hawn sak leh ta chu ni hi zai chu. Han sawi tel le. Ni e Kohhran leh kan Mizo Kristianna ah hianin veiawm tak mai leh kan buaipui a buaipui ngai zel chu a ni a. Zawlnei tih kha Bible atangin han sawi tan ila chuanin Pastor zawlnei hna kan dawn a mi, rawngbawltu zawlnei hna hi sawi lut ila thuthlung tharah. Ni e, thuthlung hlui kan en chuanin zawlnei leh puithiamin Pathianin A rawngbawltu a mihring a hmanga a ko a, puithiam chuanin amah biaknaah mihring aiawhin an palai a, Pathian aiawh a palaiin Pathian thu an sawi a, puithiamte chuan Pathian thu kha an rawn keng a, an rawn sawi kha kha thuthlung tharah a chhunzawm tlat a ni. Kan Bible chang rawn chhiar zawk tawh a tir lama kan MC khan a rawn chhiarin ka hria. Efesi Bungli chang 12 kha pawimawh tak zeta i panga kohhranah hian Pathianin a mamawh a, a ruat, a koh, thuthlung thar tan a awm a tih ah khan puithiam a awm lo kha a pawimawh ka ti tak zet a. Puithiam hi kan tuipui em em a, pastor te hian puithiam emaw an intih hi a thelh duai mai a. Puithiam ah te kan ngai a, hei sakhaw dang te chu an puithiam kan ti, Buddhist puithiam, Hindu puithiam kan ti ang a, a dik pawh a niang. RC kan tih Roman Catholic chuan puithiam an tih hian a awm ang deuh, a chhan chu sual pawh an ngaidam sak thei hial a, a chhan chu anni chuanin sacrament an tih a pui hi a tam lutuk a. kan neih chhunzawm ve lem loh Protestant phei chuan. Khang zawng zawng te kha puithiam ina a rawn palai vat hi a ngai zel a, puithiam takin an che a ni. Chuvang priest pawn ti reng a, chutiang ni loah Roman Catholic ni tawh lo atan chuanin Protestant dinhmun atang chuanin puithiam pastor hna ni re re lova. Hei hi kan hmu pastor lo, kan hmu puithiam tulh tulh ta hi a pawi em em a ni tih leh kha kha panga zingah tel lo hi a mak a pawimawh em em bawk a ni. Zawlnei tel si puithiam tel ta lo hi tih luih a ni a, a tih palh a ni lo va. Zawlnei kha a nge tih zawkah khan luh leh kha ngai ta. Nachin an sawi tawh ang khan hrilhlawkna hma lam thlir hlir kha a ni lo a, a tel ve thin a. Foretelling leh foretelling a awm a. Foretelling chu hrilhlawk ang an chi a nia, foretelling a nia. Chuan kan tehna berah pawh hianin foretelling hian teh kan tum ta deuh ber a, kan mamawhna pawh. Tunaiah Pathian thu kan han hrilh hian Isua lo kal tur te Pathianin a ram engkim zawng zawng hneh a a tun din hunah felna in rorel anga fel lohna zawng zawng a la hneh vekna tur engkim Pathian rorelna tur a taka lo lanna a hneh vekna tur chatuan hun a lo inṭanna tur engkim kha tunah hian kan sawi thei chu chu a lo kal lehna tur thleng hian hrilh lawkna a ni. Tak takah chuan prophecy a ni. Kan chanchin ṭha tel a ni. Beiseina kan neih chanchin ṭha mi hi prophecy a ni. I thil dang te tua Zoram in chuti chuan chumi district a chumi kha kha ang chi kha chuan i vak lem lo. Heta i gospel ah khan a tel teuh a ni tih hi a ni. Chuvang chuanin kohhrana rawngbawl tu hna a bik takin preaching te teaching te kan tih chuan chu chu pastor te pawn an hna a nia pastor lo te pawn teaching leh preaching tina zawng zawngah hian kei chuan teaching ka ti ber a. Hetah hian kan hna pui ber chu foretelling kha a ni deuh ber a. Foretelling a tel chu chu Isua lo kal tur te pawh a ni vek. Tunah pawh hianin i mi thenkhat chuan vanram te hre hmun te an va fang leh dawr thin a, khatiang zawng te kha kan ring dawn em tih i kan presentation ah kha chuan a rawn telh lo ta a. Khatiang zawng khanin i en a ngai deuhin a hriat a. Kan rawn pung chho zela zawlnei inti tur kha zawlnei hi a thei alawm tih takah chuan ni e, kan zawlneihna tura kha i a pel thei em em mai a, kan duh ang zawnga zawlneih kha kan duh deuh ang tawh mai a, mi tui zawng te. Tunah han buaipui dawn ta viau ila mi pakhat pawh kan buaipuina lamah hianin mak tak tak hian kan kalpui daih thei a ni tih kha a awmzia a buaithlak khawp mai. Aw puithiam awmzia a rawn zawt kha a lo awm khawp mai. Puithiam chu mihring ina temple ah Pathian be tura a pal tlang thei loh, a kal theih miah lohna ah khan a aiawh a va kal kha ngai a. Thisen, ran thisen nena chibai an bukna pawn aiawhin a ken loh chuan kha a hlantu kha a luh theih lohna a ni vek a. Chutiang ang thuthlung thara rawngbâwl kan tum hi a pawi em em, Pathian leh mihring inkarah i direct in kan be tur kha a nia. Chuvang rawngbâwlna dik tak chanchin ṭha ah pawh hian la ring lo mite pawh Pathian hi direct in be rawh, ko ei rawh. Pathian hi beisei la, nang hi mi mal takin a ngaihsak che. Chuvang chuanin i amah ngei kha bia in ṭawngṭai ve rawh tih tur a nia, ka ṭawngṭai sak kher che ngai. Kan tih hian anmahni sakhaw hluia an puithiamte tih dan angin an inkar a palai tur khan kan inngai tlat hi. I a fel em em a, then phei chuan kan lawm viau mai thei a, an kar palai tur min duh tawh hi chuan rawngbawlna hlawhtling deuh a kan ngai mai a, kan in dah sang chho ta viau mai a, hei hi kal hmang lo nangmah ngeiin Pathian dawr tih tel kher tur a ni, chang ka tawngtai sak che mahse a tawk lo, nangmah ngei hian Pathian au ang che, nangmah ngei hian i au hi amah in a duh a ni, a ko che a ni ti chat chat hi i thuthlung thar rawngbâwl dan tur a nia, zawl neih dan tur a nia, marawh chu i puithiam an karah keimah in ka rawn dil sak ang che, keimah in keimah kal tlang in tiang chi hian Pathian hi kan va dawr tur a lo a, kan mahnin tawngtai thiam lo pawh hi kan biak tir tawp mai tur a ni Pathian kha kan auh tir tawp mai tur a ni mi lungngai te pawh hi kan tawngtai sak kha tawk lo kan tawngtai sak tho vang tih hi a pawimawh em em a ni tih kha nia nia Pathian auh hi keini chuan in tawngtai dan mumal tak aw Lalpa tia mumal taka han siam alawm te sawi dan te tawpah chuan Isua hmingin tih kher thlap thlap hi a lo ni miah lo. Bus chuang chung pawhin ni se kawngsir kal lai leh kan shopping kal lai pawh hian kan tawngtai thei. A pawimawh tak zet chu Pathian hi kan tawngtai pangngai satliah ai hianin rem lo deuha kan ngaih tih tak zeta kan pan hianin kan lo betlang zawk. Sam ziak hi tawngtaina ropui tak a nia, tluangtlam tak hi a tlem a ni. A then phei chu Pathian mawhchhiat lek lek a vuina te, a then phei chu a lungngaihzia tawngtai hleih thei lova a chhak chhuahna te chi hrang hrang a nia, feeling hrang hrang a awm a. Khatah khanin Pathian hian a interest vek a ni. A tak leh a ril ber hun lai phei chu hei Rick Warren-a Purpose Driven Life a ziak ang khan keimahnia tawngtai tur pawh a awmzia nei a kan hriat loh, rem lo a kan ngaih, kan tawngtai mang lo, amah kan pan tawp a kan au chhuah hi a ni. Heti nana nu leh pa kan nia ka fa ten a lungngaih hunah thenawmte hnenah hlir kalin ka thiante hnenah hlir kalin a lawm chauhin kei min bia in tha takin min rawn be thin sela ka lawm miah lo. Chutiang chu Pathian kan biak dan tur a ni lova, chuan Pathian auh hi eng hun lai eng tih a tih dan nge awm chuang lo a, an thiam thiam dan anga Pathian hi personal taka dawr tura kan tih hi rawngbawlna a niin ka hria. Ni e, tuna ka sawi tawpna khan lut chho ila, zawlnei te kan tih kan hmuh ang an awmna hian an awm ang khan tuna an awm han buaipui viau ang chi pawha han kalsualpui tak tak tur te pawh an tam a, a chhan chu literal taka interpret loh tur tih ang ngial ang an ang chi pawhin a kawk fuh lo thei kha kan sawi a dik lo tihna ni chuang lo ang chi te pawh awm thei a, tam taka kalsual theih dan leh Hrilhfiahna a pawh inhnial theih tak a ni, Bible mah ni suh chu. Chutah chuan enge lo awm tih chuan khat atanga message kha kan lak thei awm. Engtin a hremhmun vanram an hmu an kal an kal a nih chuan anmahni sawisel pawh kha kan hna a ni lo. Keimahni pawhin an dik an dik lo tih pawh kan hna a ni lo. Kan hna ber chu Pathian hian enge thuchah a neih? Aw, a thuchah chu a keyword kha. A keyword ah khanin Vanram hremhmun thih hnu hei hi he chatuan khawvel hi kan ngaihthah a ni maw kan Mizo Kristian te hian hei hi he he message vanram hremhmun Bible ami hei hi kan ngaihthah a nih hi kan thalai te hian kan tunlaiah hian hei hi a rinawn leh thin hei hi message a ni kan ti mai tur a ni chuti ni lova an sawi dan thlap thlap ai mah khan a keyword zawng te khan maw Pathianin a engpawh ni se hei hi i vanram leh hremhmun aw kha lampang kha keini chuan kan ngaih kan ngaihtuah tawh lo pulpit ah pawh hmun a chang tawh lo sawi tul pawh kan ti lo hmasawnna tur te infuihna te nitin nun dan te chhungkaw kalhmang te kan inhrilh a politic te pawh hi kan sawi tam a kan a tha vek a marawh chu a vanram hremhmun aw thih hnupiah pawh ni se engmah beiseina pawh kha kan sawi tawh lo maw chutiang te chu kan la ang tih te Isua lo kal leh tur pawh kan puang tawh ngai lo maw chungte pawh chu kan han ngai ngai pawimawh ngai leh ta ni chu tih a keyword zawng khan la ila la zir tur kan nei thang tih kha kan sawi goal duh ni ka lawm e. Um e Pu Gabriela sawi tha leh pe khawp mai midang sawi tur kan lo em. Awm tawh loh chuanin kan resource person hnenah wind up turin kan ti tawh lui dawn em ni niang? Aw, kan awm tawh lo ding e. Reverend Mafaka wind up na rawn nei sela tin malsawmna in kan hun hi min khar nghal turin kan sawm dawn nia. Awle hei zaninah Christian Resource Ministry in Hun hmang tura min sawm avang hian ka lawm hle mai a, he thupui pawimawh tak hi nia ka ngaihven viau na chungin hetiang anga mahni kuta an tlak takah chuan kan inchhiar zauin kan ngaithla zau ve leh a, keimah ber hian ka hlawkpui niin ka hria a, ah academic tak pawhin hemi zawn nei leh Mizo Kristian te tih hi zir tham awm dawn niin kan hria a, thesis ah te pawha ziak tura zirlai te pawh fuih chi ni hialin a lang a, a chhan chu kan Mizo zawl nei te hian Pathian ina a puan tir ah hian thleng dik a lo tam em em mai a, tin sakhaw chhung chauh ni lovin zawl nei tena an vei hi khawtlang, politics, khang zawng zawng inzawm chiat a nih avang khan a lo pawimawh em em mai a. Chuvangin he thupui min thlan sak avang pawh hian ka hlawk hle a, ka lawm tak meuh meuh bawk a ni. Kha heti laia chat box ah hian Artha khua bawm mi Sawmniara tih kha a lo lang a, ka lawm hle mai a, kha kha keimah pawhin kan lo inzir belh lehna tur a ni tih ka hria a, tikhan kan inhriat belh zel a, a lawmawm ka ti tak meuh meuh a, kha information kha min rawn tih lan avangin a ti langtu chungah pawh khan lawmthu ka sawi a, tin hei kan sawi hona pawh a tha a, Madam Hnunin ina kan ram mil zela Pathianin min ko chhuaktu zawlnei min pe an tih khan zawlnei awmzia kha a rawn sawi chiang hle mai a, a lawmawm ka ti a. Tawngkam kha a mawi khawp mai, kan context in zawlnei a ko chhuak a ni tih kha mawi tak zet zet. Tin, Pastor te fuihna thu kha a lawmawm ka ti a. Pastor te hian min fuihtu kan mamawh a, tin Pastor te sawisel ngam leh fuih ngam nih hi thil nuam a ni lova, kan senior te lam atang khatiang kan dawng te kha a lawmawm tak zet zet a ni. Pu Lalhmingchhuanga zawngte ram leh hnam veitu in zawlnei role kan play ngam ang em? Pathian rawngbawltu zawng zawng hi zawlnei kan ni a han tih te kha zanin a hei keini local khawm chu rawngbawltu deuh vek kan ni a, Mizo te phei chu rawngbawltu kan ni vek mai a, chuvangin kan awmna piangah zawlnei tih tur kan ti ngam ang em? Zawlnei thawh tur kan thawk ngam ang em tih kha mahni theuh in zawt ila kan hlawhpuina tur niin kan ring a. Tin, Pu Ngurteana zawlnei thupuan lo tih dik tum ngawt hi a fuh lo a tih kha a pawimawh hle mai a. Isua kir leh hi kan damna leh tih dikna tha ber a ni tih a kha kan zir chhuah tur lo ni leh sela. Tin, hei Siama zah ngo kha tlangval la ni tur kan ngai a, an lan dan chuan la lang iang hle mai a. Bible chang la chhuakin ṭan hmun ṭha tak i rawn siam a, khatiang tur khan a lawmawm tak zet zet e. Tin, Myanmar aṭangin Pu Gabriel Kunga i rawn tel thei a kan lawm hle mai a, ram tan Mizo te kan tawngtai nasa a ni tih laia kha kan rawn sawi leh a, perspective ṭha tak i rawn phawrh chhuak a, kan lawm tak meuh meuh e. Sawi tur ṭul leh engemaw chu la tam amaherawh chu hun ka hmang rei tawh a, Chuvangin ka khaikhawmna atan chuan kan ram mil zel a, kan mamawh mil zel a, zawlnei min zawlnei hmanga min ko chhuaktu Lalpa hi a va tha em? Chuvangin Lalpa hi chawi mawi ila tih laia kha Lalpa hnenah lawmthu sawi ila, Pathian hming hi fak mawlh mawlh ang u, min lo hmangaih hle mai tih laia kha kan sawi duh a ni e. Ka lawm e le. Malsawmna dawng ang u, tawngtai ang u. Kan dil leh kan ngaihtuah zawng zawng ai nasa zawk a kan thatna tura kan chunga ro min relsaktu Lalpa kan Pathian hnenah chuan chawimawina te, lalna te, ropuina te awm sela Pa leh Fapa leh Thlarau Thianghlim, Pathian engkim tithei malsawm sakna, chen chilna kaihhruaina duhawm tak chu in za hnenah kum khawtlai tluanin lo awm zel rawh se. Amen. Amen.